Scene in channa chuan hmeichhe hmeltha tak pakhat chu rawn langin car ah chuan a lo chuang a, a kut chu chain in an phuar sak bawk. Nurse car khalhtu chuan Miss khawpui i vawikhat hmuhna a ni em? tiin a zawt a, chu nu chuan Aw ni e tiin a lo chhang. Nurse chuan Thingtlang mi i nia, i theih lai hian hawi kualin en kual rawh le. I pi piancham a nih vang chauh a kal thei i nia, ni lo se chu sanatorium kha i chhuahsan hauh lo ang, hetiang hun hi a thleng zen zen lo a nia chu a ti a. Chu nu chuan, Ni e, a thleng zen zen lo tia lo chhangin, ani hi Hreng chhungkaw fanu upa ber Hreng Yuan Mei a ni a, a chanchin rawn sawiin, Helai khawvel hi ka khawvel a ni chiah lo tiin a nun hmasa chu a rawn lang a. Hmanlai hun rawn langin Chief Physician a lo ni thin a, zirlai pawh tam tak chu a nei. Hrengyan mai chuan tuna ka nuna erawh Hreng chhungkaw fanu a nuhrawn leh a fanu ten an tih duh dah Mental Hospital ah kum tam tak an dah tawh ka ni thung chu a ti a. Ani hian a nun hmasa chu engmah a theihnghilh lo a ni. Hreng chhungkaw in chu thlengin nurse chuan an phuarna chain chu a phelh sak a. Tuma tan buaina siam lo tur leh engmah sawi lo tur chuan a chah. Hreng Yan Mei erawh chuan hria ang pawh chuan awm loin luh mai chu a tum a. Nurse chuan, Ka sawi chu i hria em? chu a ti leh. Hreng Yan Mei chuan, Kan inhmuh leh tawh ka ring lo tiin a luhsan ta daih a. Nurse pawh chuan a en zui tawp. Inchhunga lut chiah chu a thlen thu chu an lo sawi nghal a, midang an sawm te tam tak chuan ani hi hreng chhungkaw fanu upa zawk kha a ni lawm ni? A hrisel lohna vanga awm bo an ti emaw kha ka tia chu an ti a, pakhat chuan an sawi dan mai mai alawm, a nuhrawn leh a nauten an hnawt chhuak alawm, Madam hreng piancham vang ni lo se a lo haw teuh lo chu an lo ti a. A nuhrawn Hrengmu leh Hreng Yuwei te chu rawn langin Hrengmu chuan Yumei chu a signal ta zeuh a. Yuwei chuan Yanmei chu inla nel awm taka va kaiin Yanmei i lo let tawh a ni maw chu a ti vel a, a nui deuh sang. Yanmei chuan a nih hi a ni maw tiin chu a nuna a nuhrawn fanu a ni tih chu a hrethiam ta nghal a, a kut chu a la sawn Yue chuan thingtlangah hlir i awm sia tiin a bula cake zaina tur chem chu lahin a pi in i tan liau liau hei hun hi a lo buatsaih a hei cake hi zai rawh chu a ti. Yanmei lah chuan a keng duh lawk si lo. Yue chuan i thiam loh pawn ka pui thei che alawm tiin a zai a tih mualpho chu an tum. Yanmei chu lo awm sawn zeuhin Yue chuan A hmai chu cake ah chuan a nawr ta mai e, a hmai chu a berh ta vek. Yuwei chu la thinrim zawkin, Sheng Yanmei, i ti lui a ni tiraw chu a ti. Yanmei chuan, Ti lui a, nangmah leh nangmah i zu inbar a nih kha chu a lo ti. Midangte chuan eng thil nge thleng hi an lo ti sup sup. Hrengyan Mei pa Hrengfu leh Hrengmu te chu rawn kal hnaiin Hrengfu chuan Hrengyan Mei eng thil ngei tih hi i lo let chauh a, buaina i siam nghal a maw? Lawmna chang hre lo lutuk chu a rawn ti a. Hrengmu chuan Aw dam diai chuan duh tak duh tawk rawh, Ian May hi thingtlang a sei lian a nia, helai hmuna awm dan a hrethiam hleinem, kan zirtir dawn nia tiin fel hmel tak chuan a lo tawng vel a, Yue chu va inthlak rawh a ti, Yue chu a lawm lo hle mai a, A kal nghal nghawng nghawng. Ian May chuan, Ani hi a ni maw? He taksa nuhrawn leh hmei chu damdawi lam zir tura thawn ang taka langin a nihna ah tak chuan thingtlangah mi a dahna ah min dah zawk a ni sia a ti rilru. Hrengmu chuan, Ian May, nang pawh va inthlak rawh. Tun hun te hi chu inhmuhkhawm satliah alawm. Hrengmu chuan, Ka nu, Yu Mei hian mi zawng zawng hmuh a buaina siam mah se a tum a nih ka ring lo, tiraw Yan Mei chu a ti vel. I pi tan hian thil pek te i rawn keng ang chu a ti leh kher a, Yan Mei chuan, Chibai le ka pi, kei hi i tunu Hreng Yan Mei ka ni e a ti. Madam Hreng chuan, Rei tak ram dang i awm tawh a, i lo haw chhunah buaina siam lo la a ni mai a ti. Hrengmu chuan. Mi a dahna awm mai mai zawk tur kha i ni chu a lo ti rilru a, Yanmei chuan pawisa engmah ka neih loh vangin thil pek pekna tur che ka nei si lo a, chu ai chuan i mar kha ka lo check thei angem i piancham thil pekah chu a ti. Madam Sheng chuan, Chutiang te i thiam a maw? Chu tiin a nui. Sheng Mu chuan, Chutiang engtin nge nang ang la naupang lutukin i thiam ang? Thil pek i nei lo a nih pawhin lemchan kher a ngai hleinem chu a ti. Yanmei chuan, Damdawi lam zir turin min thawn a ni lawm ni? Hetiang mar check ringawt pawh ka thiam loh ten a dik thei nang tiraw ka nu chu a ti a. Sheng Mu chuan, Tawng leh tum mahse, Mi a dahnaah khan khang kum chhung zawng khan ka dah tih ka sawi thei si lo tia ngaihtuahin a ngawi ta tawp. Madam Sheng chuan, A tawk, kan chhungkua hi damdawi lama thiam tak kan ni a, kan tu leh fa ten an chhawm chu thil ni thei tak a ni. Ka mar chu lo check ta che chu a ti. Yanmei pawh chu nui ve ta sangin inchhung lamah chuan an inzui lut ta hlawm a. Yanmei chuan Madam Shengmar chu a check sak a, midangte chuan a thiam tak tak lo ang te chu an lo ti. Yuwei inthlak zo pawh chu rawn let ve lehin thil thleng a hmuh chuan a rawn lawm lo ve leh nghal ringawt a, Yanmei chu thaw deuh halhin a nun hmasa te chu a ngaihtuah chhuak. Madam Sheng chuan, Enge ni le, ka dinhmun chu tiin a lo zawt a. Yanmei chuan, I mar hi a muangin a chak lo em em tawh a, ka hre sual lo a nih chuan i thin lamah harsatna i nei bawk a, chuvang chuan thla thum chhung chauh i dam tawh dawn a ni chu a ti ta mai e. Shengfu chu rawn tho in, Eng thuma sawm lo ngei sawi kha i pi hmaah hian chingchiin ngaihdam dil nghal rawh Thinrim tak chuan a rawn ti a. Yuwei chuan, Nangma buaina ngei i insiam a nih hi, tuar mai ta che, tia lo ngaihtuahin a lo nui a. Yanmei chuan, Dawt ka sawi ngai hleinem, engvangin nge ngaihdam ka dil ngawt ang chu a ti. Shengfu chuan ben mai chu a tum a. Madam Sheng chuan lo dangin thu tur chuan a ti. Madam Sheng chuan, I sawi kha, ka doctor sawi nen a in ang chiah alawm, i thiam lutuk. Doctor khan ka thin lamah harsatna ka neih thu leh thin thlak a harsat thu min hrilh ngei alawm. Sheng chhungkua i ti mual pho lo e, tiin a nui ta daih. Sheng Mu chuan, Engtin nge nih theih? Mi a dahna ah khan chaw pawh pe mumal lo turin ka ti si a, engtin nge tiang hi a nih theih tiin a lo ngaihtuah. Madam Sheng chuan box pakhat chu rawn phawrhin, Hei hi i nu thil hnutchhiah che a nia, tunah chuan i lo haw ta bawk a, nangman kawl tawh rawh chu a ti. A hawng chu jet pendant a lo ni a, Sheng Mu leh Yu Wei te chuan ngaih pawimawh hmel tak hian an lo meng phawk dun lutuk. Yanmei-la chuan, Hei eng nge ni ngai? Jet pangngai mai a mi a ang sia tiin a ngaihtuah a. Madam Sheng chuan, Yanmei, kum tam tak i awm bo tawh bawk a. Kal leh mai loin hetah kar hnih khat chu la cham ve rawh tiin a awmna tura hruai tur chuan Sheng Mu chu a ti nghal a. Sheng Mu lah chuan engmah a lo buatsaih loh thu chu a sawi. Madam Sheng chuan melh no lo hlein, Yanmei hi Heng chhungkaw fanu upa ber a ni a, a lo haw tur tih i hriat reng pawn awmna tur i lo buatsaih sak lo a maw, i thil tum hi ka hre lo emaw ti suh aw, a ti. Hrengmu chuan nui sang chuan, Nu chutiang engmah tum ka nei lo, leh a ni hi hetah a awm a nih chuan Hreng chhungkaw a ti mualpho mai in ka hlau a, dah bo leh mai ka lo tum alawm, a ti. Madam Sheng chuan, Chutia anga Sheng chhungkaw mualpho i hlau tak zet a nih chuan Yanmei kawr hak tur hi Yuwei kha va lei tir ang che, tiin tunah chuan ka chawlh hahdam san leh phawt ang che u tih chhunzawmin midangte chu thil te ei a lo inkawm chhunzawm tur chuan a ti a. A hnuah chuan room pakhat luah ngai lo tih hriat tak luh pawh luh ngai lohna ah chuan an awmpui hmeichhia chuan Yanmei chu a hruai a, helaiah chuan Miss Yuyai chuan hmeichhia a awm thin a, chuvang chuan i tihfel ve mai a ngai ang tiin an awmpui nu lah chuan a la kalsan daih zui. Yanmei hi piangnun satliah ni loin he nu a taksa awmna thi tawh taksa luah hian a lo nung leh a lo ni. Kum ruk i niin an hnawt chhuak che a, i tan he inah hian hmun pakhat pawh an buatsaih sak lo che a nih hi. Mahse lungngai suh, i ta zawng zawng chu ka la let vek ang le doctor thiam tak ka ni a, ka hun hmasa a, Ka thiamna te tam tak kha ka la hre bawk. Doctor ka nih angin natna thlentu a zung atanga thah chu ka hna a ni, a ti. Shengmu leh Yuwei te chu rawn lut thutin Shengmu chuan Yanmei kha jet kha Yuwei hi pe rawh chu a ti a. Yanmei chuan Engvangin nge ka pek ngawt ang? Ka nu min hnutchhiah a nih hi tiin a lo chhang a. Shengmu chuan Yuwei hi i nau a nia, a duh leh U i nihna angin i pe mai tur a ni. Bakah chutianga hlutna nei a ni hleinem, pela a thar ka lei dawn che nia a ti vel. Yanmei chuan Jet chu enin an nufa chu a kal hnaih. Shengmu chuan eng thil ngei tih hi tiin a lo hau leh deuh si a. Yanmei chuan Jet hi i duh a ni lawm ni? Kha lo la rawh Yuwei chu a ti a. Yuwei chu nuiin, Khawi min pe rawh tiin lak chu a tum. Yanmei chuan a nun hmasa a, a martial arts zir damlo sual deuh hlek an awm a, a thunun theih nana a zir hmang chuan Yuwei ban chu a herh sak. Shengmu chuan. Eng thil ngei tih hi a ti. Yanmei chuan a ban chu a her nghet sak sauh. Yuwei chuan, Nu, min pui rawh, ka che thei miah lo a nia chu a ti. Na chu a ti hmel hle a. Yanmei chuan, I u ka nih angin ka thil zirtir hmasak ber che a nih hi, i ta ni lo chu awt buai tawh suh ang che, a ti. Jet chu i la duh em? tiin a zawt a, Yuwei chuan, Ai, ka duh tawh lo tiin a chhang vat. Yanmei chuan thlahin Shengmu leh Yuwei te chu an chhuak nghal vat. Sitting room ah chuan dingin, Nu, engtin nge ni ta ang? tiin a thin chu a rim lutuk. Shengmu chuan, Lungngai mah ta che, Jet pendant a neih vang ringawt khan Wei chhungkua in an pawm phah dawn tihna a ni hleinem, ani ang thingtlang Hmeichhe pakhat ve mai mai chauh a nih hi, a ti. Yuwei chuan, Mahse nu, naktuk mai kha banquet a ni tawh sia, chu mai bakah a ni kha Kiwangin lo duh let ve si se, engtin nge ka ti tak ang? a ti. Shengmu chuan, A duh lo ang, a ni ang mipa lerh lutuk chuan thingtlang hmeichhia chu nga tan mah a ti dawn lo, an inneih phah lo ang chu a ti a. An sir lawkah chuan Yanmei khan an thusawi chu a lo ngaithla vek. Anih chuan he jet hian inneihna tur pawimawh tak a lo keng tel a ni maw? a ti. Scene chu inthlakin tlang pakhata tunnel lian takah chuan mi hausa fate chu car leh in tur chi hrang hrang chuan an lo intihlim a, car nalh tak pakhat atang chuan Wei chhungkaw fapa neih chhun Wei Ki Wang chu a rawn chhuak. Ani hi mipa hmeltha tak ler tak si an sawi chu a ni a, a thianpa Zhao Jingyu chuan Ki Wang a lo thleng e tiin an lo lawm hlawm lutuk. Ki Wang lah chu thaw veng tel em em in, Zan in chu ka mut a fuh bawk a, in intur man ka pe vek ang che u a ti. A uite chu Betty a tih chu thil thar leisak tur chuan a ti bawk a, Jingyu chuan, Khawiah nge kan intlansiak leh ang? tiin a lo zawt. Ki Wang-in a chhan hma chuan a nu tirh mipa pakhat chu a rawn kal a, Ki Wang chuan sawi zung zung tur chuan a lo ti. Chu pa chuan, Madam in haw turin a duh che a, i nupui hual kha a lo let tawh avangin pangngai taka inhual tir cheu a duh a nih chu, tiin Jet leh lehkha chu a pe a. Ki Wang lah chuan lo la in inneihna a tumah ka nei dawn lo, chu nu chuan min nei a duh maw? A mumangah le tiin a hal a, a sirah chuan a paih. Lehkha chhungah chuan Yanmei thlalak pawh chu a lo awm tel. A nu rawn tirh pawh chuan tih vak ngaihna chu hre loin a en tawp a. Ki Wang chuan, Kan kalna tur ai kal teh ang u tiin an kal ta diak. A tuk lam chu niin banquet pawh an lo tan tawh. Hreng chhungkua te pawh chu an vai chuan an kal ve vek a. Yanmei lut chiah chu a ni saw Hreng chhungkaw fanu upa zawk kha a ni lawm ni? A nu in kum thum mi a niin a thihsan a, a nu hrawnin kum ruk a niin a hnawt chhuak bawk a. Kum tam tak a awmna chin pawh hriat tawh loh hnu leh hreng chhungkua in a awm ve lo ang maia an awm hnuin a rawn lang leh hlawl a tiin an lo sawi sap sap a. Yanmei chuan nga tan mah ngai duh loin ei tur chu a lo en kual a, Yuwei chu rawn kalin, Chu, i nihna tak tak chu i hria maw? Kha jet kha neih eng ang mah la, KY-in a duh che ring suh, nang ang thingtlang hmeichhia mai mai chu a ti a. Chuvang chuan jet kha min pe rawh, ka u i nihna ah kan driver fapa tal chu ka biak sak dawn che nia chu a ti vel a, Yanmei chu a lo khi suk ringawt. Yuwei chuan. Engvangin ngei nui a? tiin a zawt a. Yanmei chuan, I tih theih tawk hi a ho em a tiin a lo chhang. Yuwei chuan, Nang hi min hmusit let khanglang alaw tia a thinrim vel lai tak chuan Wei chhungkaw nu ber leh banquet buatsaihtu ni bawk Weimu rawn thlen tawh thu chu an rawn sawi a. Weimu chuan Madam Sheng chu rawn chibaiin, Inhmuh lohna a rei ta hle mai chu a ti. Madam Sheng chuan, Ni e, Yanmei nu thih hnu khan ram dangah in kal nghal daih bawk sia chu tiin a lo nui. Yu Wei chuan, Missis Wei, ka pi hian i chanchin a sawi nasa thei lutuk a tiin Madam Sheng thil sawi zawh hma hma te chuan a lo inrawlh a. Wei Mu chuan, Hei hi Yanmei kha a ni em? A va lian tawh ve chu a ti. Sheng Mu chuan, Ni lo e, hei chu Sheng chhungkaw fanu naupang zawk Yu Wei a nih hi a ti. Weimu chuan, A nih leh khawnge Yanmei chu ka fapa nen an tet laia innei tura kan tih kha tu zawk nge chu a ti. Shengmu chuan Yuwei zawk a nih thu chu a lo sawi vat. Madam Sheng chuan mak ti tak chuan a en reng ringawt a. An kal hma a thil thlen dan rawn langin Shengmu chuan Madam Shengin an zahawmna a ngai pawimawh ber tih a hriat vang chuan ruahmanna a lo siam a lo ni. Tun hun rawn lang lehin Madam Sheng chu a lawm vak lo tih chu a hriat lutuk a. Weimu chuan, Madam, eng thil nge thleng hi? tiin a zawt a. Madam Sheng chuan Weimu chu, Min hrethiam teh. Khang hun laia nei tura in tih kha chu Yanmei zawk hi a nia tiin a tunute pahnih chu a hmelhriat tir a. Yanmei zawk hi ti mah ila hun rei tak kan hnenah a awm lo a, a hriselna te a tha vak lo bawk nen. Kiwang nupui atan chuan Yuwei hi ni zawk mai se kan lo ti a chu a ti ta ringawt a. Shengmu chuan, Ka hre reng a ni, eng pawh thleng se, Sheng chhungkaw zahawmna hi chu i ti chhe phal dawn lo tih hi tiin nui chung chuan a lo ngaihtuah. Weimu chuan, Kan nula pahnihte hi thingpui kha han pe teh u chu a ti. Yuwei zawk chuan la in Weimu chu thingpui chu a pe. Kiwang duhzawnga hriat thu leh Yanmei ang thingtlanga seilian chu an chhungkaw tan mualphona a nih tur thu te chu a sawi tel vel a. Shengmu chuan school an kal ho lai atang Kiwang hi a atchilh tawp a, a zui nasa thin alawm chu a ti vel. Yanmei ve thung chuan hmanhmawh chu a lo ti hle thung. Weimu chuan chutiang a nih chuan ka fapa nupui atan chuan candidate tha tak i nih dawn chu tiin a nui a. Mahse a thingpui chu a paih keh sak thuai a, an phu nasa hlawm lutuk. Shengmu chu enin, Zahna pakhat mai nei nange, ka thiannu pasal chhuhsakin nangmah vang khan a thih hma phah a, tunah a fanu inneihna leh zel chhuhsak i tum a maw? a ti. Midangte chuan, Ehe, mi chhungkaw tichhetu mai mai maw a lo nih? tiin an lo sawi leh ta sap sap a. Yuwei chuan, Missis Wei i hresual a nih kha tia lo tawng a tum chu Weimu chuan nang sawn fa mai mai kha lo ngawi rawh chu a ti. Shengmu chuan Shengfu chu eng emaw ti tur chuan a ti a. Shengfu chuan eng nge ka tih chuan ang ka nupui hmasa nen an inkawm ngaih tih chu ka hria a, hetiang em em in an inhnaih tih ka hre hleinem. Chu mai bakah an pahnih ruahmanna a nia he inneihna hi chu a ti. Weimu chuan Madam min hrethiam rawh, mahse ka fapa nupui chu Yanmei chauh hi a ni dawn tiin midang lo awm ve te chu thil thleng thut vang chuan ngaihdam chu a dil hlawm a. Yanmei bawihte lo kal teh chu a ti. Yanmei chuan a va pan a, a kut chu vuanin inchung lamah inbe lawk ang aw tiin chhohpui chu a tum. An chho tur chu Yuwei bawk chu lo tawng leh zawt zawt tawhin Kiwangin a duh dawn chuang lo, tu pawhin a duang hmeichhia chu a ni kha a ni dawn lo tih an hre chiang khawp mai chu a lo ti. Kiwang rawn thlen thu chu a rawn sawi nghal. Yuwei chu phur zetin kawngkhar lam chu a hawi nghal a, Kiwang chu rawn lutin an lam chu a rawn pan. Yanmei chuan lo en vang vangin a nun hmasa a lalfapa kha a ni tih chu a hre chhuak a, a piang nawn lo a ni. Yuweiin Tlawn taka lo biak a tum chu Ki Wang chuan a hmaiah chuan a lo nawr sawn a, Yu Wei chu a lawm lo lutuk. Yan Mei chuan a thawk dan leh amah chu uluk taka lo enin, Hetah pawh thin tha lo chu a nei leh tho a nih hi tiin a ngaihtuah a. Ki Wang chuan a nu chu Pi, en rawh. Hetiang thil inneih tih vel hi ka peih ve lo ania, i duh chuan nangman nei mai rawh chu a ti vel. Weimu chuan, I thu a duh loh theih a ni hleinem, I pu remruat ania, hnial theih a ni lo chu a ti a. Kiwang chuan, Ka pa nen in la naupang tho a, fa dang nei leh mai rawh u chu a ti leh. Weimu chuan, He nau mai mai hi tiin ben chu a tum a, Kiwang lah chu a lo awm sawn zak zak. Chu chu ka thu tawp a nih chu tiin kal chu a tum a. Weimu chuan, Ding rawh, kawngkhar kha i pel a nih chuan i license ka hren tir ang chu a ti. Kiwang chu nui sang a rawn lutin, Nu kha kha chu a ti leh duai duai a. Weimu chuan, Yanmei lo kal hnai teh chu a ti. Yanmei chuan Kiwang hnenah chuan a inhmelhriat tir a. Kiwang chuan, Hmel tha lo ti leh hle siin a lo en ta vang vang a. Madam Sheng leh Weimu chu lo inmelhin an nui tawp. Kiwang chu inthing harh vatin, Nang hi maw min neih duhtu chu a ti vel a, Yumei chuan, Kan chhungte thutlukna a ni miau alawm a lo ti. Kiwang chuan, A nih leh kei hi nei tura an tih lo chu ni ta se, i nei tho angem? tiin a zawt. Yanmei chuan, Aw, nei tho ang, ka chhungten nei tura min duh chuan a ti. Keiwang lah chuan, Maw, i a mi, an duh dan dan chuan i awm ang maw? A nih leh putar hmelchhia leh chawp tak ni ta se, a ti leh a. Yanmei chuan, Ka tana ruat a nih chuan ka nei mai ang, a lo ti leh. Keiwang chuan, Ka awih thei lo zawk, tiin a lu chu a tuai vak vak ringawt a. A hnuah chuan Weimu, Yanmei leh Keiwang te chu inbe hrangin Weimu chuan, I pa lak tlak lo tak sawn tiang em em hian a enkawl tha lo ang che tih ngaihna ka hre lo. Mahse tunah chuan hei ka awm tawh alawm, keiman ka enkawl zel tawh ang che chu a ti. Yanmei pawh chu a nui ve vur vur. Weimu chuan Kiwang chu enin, Ani hi chu i hrethiam hram hram dawn nia, a mizia hi tiang ni mahse a sual lo ania chu a ti a. Chuan hei hi tiin chahbi chu a pe. Villa nia ka pe ang che, khang mi zawk thei lo pahnih khan an ti buai che a nih chuan tah chuan i awm dawn nia chu a ti a. Hianmei chuan hreng chhungkaw hlata ka awm pauh leh buaina a tlem a ni mai tia lo ngaihtuahin lawmthu chu a hrilh a. Chuta changa a chhuak tur chu Hrengmu leh Yuwei bawk khan an lo dang leh a. Hrengmu chuan khawiah ngei kal dawn I aia u te pawh an la kal lo ania, zahna chang i hre na nge chu a ti a, Yanmei chuan mi chhungkua ti chhe tu zawk hmei mai mai pawh zahna chang a hre chuang hleinem chu a ti let ve kher. Yuwei chuan Nu, nangmah a sawina che a ang ve a lo ti a, Yanmei chuan Khatia Missis Ray-in a monu a pawm vang ringawt che khan Kiwangin a duh phah che ring suh a ti. Yanmei chuan, Kan innei dawn tho alawm, min duh kher a ngai lo tiin a kal tir ta daih a. Yu Wei leh Shengmu thin chu a rim tak zet. A tuk lam zingah chuan Yanmei chu lo insiam mawlh mawlhin Weimu chuan tukchhuan ei ho turin a lo sawm a lo ni. Chhuah mai a tum chu sitting room a pal tlang lai chuan Shengfu chuan Nang kha khawnge kal dawn, aia u te chibai buk dan pawh i thiam na nge chu a lo ti a. Yanmei chuan chhan pawh chhang lo chuan a kalsan. Shengfu chuan chu naupang mai mai chu he chhungkua a thu ber emaw a inti mi tiin a lung chu a awi lo lutuk a. Hrengmu chuan thinrim atang chuan thisen lem chu a rawn chhuak. A thian dangte chuan an lo au phur leh tawh lutuk a, Kiwang lah chu nui deuh var varin Yanmei chu rawn lang lehin car a chuang chung chuan Kiwang chu a lo nghak char char tawp a. Driver chuan a khawngaih deuh tawh vang chuan Miss, i duh chuan call a, I tur thei reng alawm chu a lo ti. Yanmeiin darza te en lai chuan Kiwang zawk chuan a rawn call. A lah chu Jingyu chuan, Miss Sheng Kiwang thianpa ka nia, Kiwang hian car a khalh chakna lamah a che sual palh a, lo kal vat rawh chu a ti. Phone chu a dah nghal daih a, tunnel lam rawn langin Kiwang chuan a accident ang a lan theih nan chuan thisen lem te chu a lo intat kual nuai. A car bulah chuan Jingyu nen chuan inbuaipui awm tak chuan an lo awm a, an thianpa pakhat chu Yanmei rawn thlen leh thlen loh an entir bawk. Yanmei te rawn thleng chiah chu a hrilh ta nghal a, Kiwang chu a na der nghal. Yanmei chu hmanhmawh taka rawn chhuakin Kiwang lam chu a rawn pan a. Midangte chuan thingtlang nula mai mai an ti sia, a ni thei lo ang, a hmeltha mah mah chu an lo ti sap sap a. Yanmei chu Kiwang bulah chuan va thu in. I tha em? chu a ti. Kiwang lah chuan lem lo changin a kut chu a lo vuan. Chhungte thu awi lo chu tiang hi kan ni mai tiin a khuh der chiam a. Jingyu pawh chuan awi loh hmel tak chuan a lo en tawp. Yanmei chuan, Tawng tawh rih suh, hahdam phawt rawh tiin a mar chu a'n deh sak a, lem a chang tih chu hrethiam chiahin a en ta reng. Kiwang lah chuan hre hek lo, khuh leh chiamin thisen lem te chu a khuh chhuak a, Yanmei chu kai lehin, Malsawmna ka dawng ve lo a nih hi, inneihna tur hi chhulh mai ang chu a ti a, Yanmei chuan thisen te chu hnimin dawt a sawi tih chu a chiang ta zual. Hriau te reuh te chu phawrhin Kiwang chu a chhun a, Kiwang chu a che thei ta miah lo. Kiwang chuan, Tinge engmah ka tih theih loh chu a ti rilru a, Yanmei chuan, I chakna tikhan ka khek sak che a nih kha, tiin hriau dang chu a phawrh leh a, Kiwang chuan a lo hlau lutuk tawh. Jingyu lah chuan, Ki Wang le, i cho loh tur i cho a nih hi, tia lo ngaihtuahin, Miss Sheng, 911 nghak zawk ila a lo ti. Ki Wang tawng chhuak thei tawh bawk si lo chuan chhan tur chuan a ti rilru nasa mai e. Yanmei chuan, Tunah kan chhan nghal dawn a nih chuan a taksa pawimawh lai eng emaw ni tak hian hna rei tak a thawk thei dawn lo a chu a ti a. Jingyu lah chuan, Khawi lai chu a lo ti nghal vat. Yanmei chuan a kap chu enin, Mahse hmang thei lo mahse a pawi hleinem tiin a chhun leh thut a. Thil pawimawh lai ni loin a siamna zawk chu a kut zawk a lo ni. Kiwang hlau bawk si chu ding nghal vatin, Nang hi i â tak tak a mi a? tiin a thin chu a rim lutuk. Yanmei chuan Tinge, i na viau emaw ka tia chu a lo ti. Kiwang sawi tur hre bawk si lo chuan, Mipa kan nia, hmeichhia kan khawih ngai lo. Thiante u kal teh ang u tiin an kal ta diak a. An thiannu pakhat chuan a uite chu a zawng kual. Yanmei khan a din pah a a phone thlauh chu hmuhin chu nu chuan a la a, a kal ta daih. Yanmei chuan a phone chu zawng ve nghalin a bo tih chu a hre ta chiah. Betty kha car pakhat phen atanga rawn chhuakin midang an zik hlut kha a hlau a, a biru lo ni. Yanmei chuan pawmin ke chuan haw mai a tum a. Jingyu leh Kiwang te rawn langin an lo inkhalh haw mek a, Jingyu chuan a tina duh tak tak lo ang che, a pasal hual alawm i nih, chhungkua indinna tur ber te chu a ti chhe phal bik lo ang chu a lo ti. Kiwang chuan a tawk Ka chungah enge tih a duh dawn a hriat loh, min veng turin chaw rawn ei ve mai rawh chu a ti. Jingyu chuan nui chung chuan ti reng mai a lo ti a. Wei chhungkaw in an thlen chuan Kiwang rawn chhuak chu an nau pakhat chuan, Master, khawnge Miss Sheng chu a lo ti a. Kiwang chuan. Ka hre nang, driver nen khan an lo let daih tawh lo ami chu a ti. Chu pa chuan, Aih, driver te kha chu Miss Sheng khan rawn let hmasa turin a tia, a rawn thlenna a rei tawh lawm, in lo let dun lo maw chu a ti leh a. Jingyu chuan, Khalai hmunah khan an la awm a ni thei angem? Ramsa awm thu an sawi ka hria a nia chu a ti. Ki Wang chuan, A tha nih chu a tih hnu chuan, A ngaihṭha bik lo chuan nin hmel tak chuan a call. Yanmei lah chuan a phone a call loh vang chuan a la thei si lo a. Kiwang chuan, Ngati nge a, a phone te charge ve tur alawm tiin a phun bul bul. Inngaihtuahin a ngaihṭha thlawt lo chuan let leh chu a tum a, a thian dangte pahnih chuan, Kiwang khawngaih kal dawn, chaw kan ei dawn a ni lawm ni chu an lo ti a. Kiwang chuan, Kan inhualna hi tih tawp a la ni si lo a, chuvang chuan ka kalsan tawp thei lo a ni. Let leh lawk ang u tiin an let leh ta diak a. Tunnel hmun an va thlen chuan Yanmei chuan Betty chu lo pawmin ke in an lo kal. Kiwang chu thinrim taka rawn chhuakin a hau ta hrep. Jingyu chuan Kiwang i ti deuh mah mah lo maw chu a lo ti a. Kiwang chuan Lo ngawi rawh tiin zu tam tak chu a phawrh tir. Heng hi i in zo vek thei a nih chuan kan inneihna chu ka pawm ve ang chu a ti a. Yanmei chuan an nun hmasa chu ngaihtuah chhuakin tiang deuh tho hian a lo inluih tir deuh tawh a lo ni. Tun hun rawn lang lehin Kiwang chuan pakhat chu a la a, Hawngin, Khale, engtiang che in nge i inpum pek en ang hmiang chu a ti. Jingyu chuan a che dan chu mawi a lo ti vak lo thung a. Yanmei chuan Betty chu Jingyu pawm tirin a in tan. A intheih em avang chuan Kiwang chuan mak a ti leh si a, Jingyu chu he thil hi zu tak tak a ni lo ami? tiin a zawt. Amah pawh chuan pakhat chu a inchhin a, zu tak tha tak a lo ni si. Yanmei chuan a in lai pawh chu rawn la in a in leh ta hmiah hmiah a, Khawi dang kha min lo pe zel ta che chu a ti. Kiwang chuan pe leh in In thei a ti lutuk chu mak ti takin a lo thlir reng a, Jingyu chuan duh tawk tir rawh, a in zel a nih chuan thil tha lo tak a thleng palh ange chu a lo ti a, Kiwang chuan Aw, a tawk, duh tawk rawh tiin a in lai chu a chhuhsak a, Yanmei chuan Ka chakem chu a ti, Kiwang chuan Aih, mahse min hneh hle mai, tiang khawp hian maw min duh a chu a ti ta daih. Yanmei chuan, Kan inhual tawh miau alawm tiin a lo chhang thung. Kiwang chu thaw deuh halhin, Aw, engpawh chu ni rawh se, va thlah rawh u tiin kalsan leh mai chu a tum. Yanmei chuan lo duh bik hauh loin zanriah kil ho ngei a duh vang chuan a car chu bengin Xiao bawk chu a phawrh leh a. Kan inbe lawk zawk dawn a mi niang chu a ti. Kiwang chuan lo hlau nghal em em in a meng phawk lutuk. A hnuah chuan Wei chhungkaw in lam chu panin Kiwang chuan kawngkhar te chu a hawn sak a. Yanmei chu a zu inhnem avang chuan chhing deuh vang vangin a rawn chhuak a. A hnuah chuan zanriah chu Weimu leh Ki Wang pa Mister Weifu te nen chuan an kil ho a, Weimu chuan, Tinge in lo va thleng tlai ve, thil thleng a awm ami? tiin Yanmei chu a zawt a, Yanmei chuan, Ki Wang hian hna a neih vangin kan rawn tlai deuh hlek a nih hi chu a ti. Weimu chuan, Eng hna maw? Ani hian chutiang hna engmah a nei lo. A ti awm chhun chu mi hausa fah awm ngaihna hre lo te nena chak tak taka tlan zawng a ni chu a ti. Weifu chuan, Yanmei keimah hi min han hrilh teh, he pa hian a ti hreawm viau che em? Chutiang a nih chuan a credit card zawng zawng ka hren sak a ni mai chu a lo ti ve leh a. Kewang la chuan, Pu a, khatiang kha chuan phakar suh aw chu a lo ti a. Weimu chuan, I tawngkam kha tiin a lo hau a, Yanmei chuan a thiante vang chuan kan lo tlai ngei alawm, mahse mipa a nia, hei a thutiam chu a hlen tho alawm tiin a thlavang chu a lo hauh sak a, Kiwang pawh nui ta sakin ka thlavang te a hauh vel tiin a lo ngaihtuah a, Weimu leh Weifu te chu in enin an nui ta suk suk, Weimu chuan Awle chutiang a nih chuan Ei ang ule tiin an hlim tlang ta hle a, zanriah an kil zawh hnu chuan Yanmei haw tur chu Weimu chuan In inah i room pawh tih fel mang a ni chuang lo a, riak mai rawh tiin a lo chelh. Yanmei chuan Mahse, Missis Wei chutiang te chu a chi dawn a mi, kan la innei si lo a chu a lo ti. Weimu chuan A chi lohna tur a awm lo, I nu kha ka thian tha ber a nia, ka fapa nen hian innei lo pawh ni ula, fa ah ka la tho ang che, i nu tho alawm ka nih tiin a chelh lui ta tlat a. Kiwang chu rawn chhuakin, Aw, a ni kha awm se kei chu party a kalna tur ka nei tiin ka la tum. Weimu chuan, Nang kha ding rawh tiin an nau pahnihte chu han mut tir rawh u tiin a duh lo chung chu inchung lamah chuan an kai chho a, Kiwang lah chu min thlah rawh u tiin a che nasa mai e, Yanmei chuan a lo nuih tawp. Weimu chuan Yanmei, Kiwang nen in la inhual ringawt bawk a, thil hrilh tur che ka nei a chu a ti. Yanmei chuan a riahna tur lam a pan lai chuan Weimu thusawi tiah anga engmah ka thawh tir loh chhan chu Chhuan kuahna thleng khan Wei chhungkua hian fa an nei thei ngai miah lo a, keinin Kiwang hi kan nei ta hlauh a, mahse ani hian thin natna neiin doctor thiam tak tak kan pan chung pawn a dampui thei lo a, chuvang chuan a duh ang apiang hi ka tih tir ta mai a ni tiin a lo hrilh. Yanmei chuan, Mahse, amah ka en leh a, a mar ka check sak kha chuan a tha vek sia chu a ti. A nun hmasa ngaihtuah chhuakin Lal fapa enkawl laia chutiang natna ang bawk mar leh engkim dang tha si a, thin lam fel lohna nei tho a ni tih chu a hre chhuak. Tun hun rawn lang lehin Kiwang room-a a luh pah chuan Lal fapa natna kha ka enkawl dam sak thei lo a, Tunah khatiang chiah natna vei kha ka tawng leh a, enkawl dam theih nan hun tha ka nei leh a ni ngei ang tiin a ngaihtuah a. Kiwang lah chu bike ah chuangin games chu a lo khel. Bathrobe chauh a lo la ha zui. Hlauhthawn hmel tak chuan eng thil ngei rawn tih hi kan la innei lo tih kha theihnghilh suh chu a lo ti. Yanmei chuan, Missis Wei-in ka riak thei ang a ti alawm chu a ti. Pawn lamah lah chuan Weimu leh an nula pakhat chuan an lo la zui ru zui a, an nula chuan an la innei si lo a, tiah anga mut dun chu a tha dawn ami chu a lo ti. Weimu lah chuan, Tun ang laiah khatiang nga tan vak mah an ti tawh lo chu a ti a. Yanmei hian inneih hmaah a test a ngai alawm, Kiwangin thin tha lo a nei bawk si, tiin Yanmei nu chu ka tihpalh mark pa fel leh hrisel tak ka pe thei si lo che a, ani chauh hi ka nei thei bawk si chu a ti. Ka thiannu kha eight pack nei kha ka tiam a nia, he nau hian a la nei em pawh ka hre lo, exer a la tha lo si te chu a ti a, an nula lah chuan ani leh eight pack chu nei lo ta se, Engtin nge niang chu a lo ti a, Weimu chuan Yanmei hian han fiah phawt se a thu a ni tawh mai chu a ti. Room lam rawn lang lehin Ki Wang chu khumah Yanmei hlat zawng chuan a lo tawlh hrut hrut a, Yanmei lah chuan a keah manin che thei lo bawk chuan a siam leh. Ki Wang chuan he chick bawk chu a ti a. Yanmei chuan a thil hak lai chu phelhin a awmah chuan a chul kual. Kiwang chuan ti lo tur chuan a lo ti nasa mai. Yanmei chuan hriau chuan a thinah tak chuan chhunin nikhaw hre lo chuan a awm ta daih. A mar chu dekin a check sak nghal zung zung a. Kiwang hmel chu en vang vangin Hmei ngai leh natna ngai bawk nei hian engtin nge a pian nawn theih le tiin a ngaihtuah a. A hnuah chuan Kiwang chu Yanmei chuan lo chul kual velin a rawn harh. Duhthlan tur te chu pe velin keimah min thlang ber a ni maw tiin a fawp a. Kiwang chuan bawh let thutin Yanmei tiang hi chu mipa ka nihna angin ka hmalakna tur zawk a ni tiin a fawp let a. Hun chu an hmang dun ta bawk. A tuk lamah chuan Kiwang mu lai chu Yanmei chuan a lo chul kual leh. Kiwang chu nui deuh var varin Yanmei duh tawk rawh chu a lo ti vel. Rawn harh thutin a mu mang mai mai a lo ni. Betty chuan a lo liak. Kiwang chu ring lutuk chuan a au vak a, a hnuah chuan tukchhuan chu ei ho in Kiwang chu a zak deuh tlat a. Weimu chuan, Nizan te in mu tha thei maw? tia Yanmei zawtin, Kiwang hi a dik lo tlatin ka hria chu a ti vel a. Eng emaw ni tak thleng chuan a hria a ni. Yanmei chuan, A thinah tak ka chhun kha a nia, tuna a tho thei te hi a la mak zawk tia ngaihtuahin khang thil thleng kha Kiwang suangtuahna vek a lo ni a, a tak emaw a la ti char char thung. Yanmei chuan, Nizan khan a chau deuh aniang tiin a lo chhang a. Weimu lah chu hlim em em in, A nih chuan hma kan sawn thei tihna a ni maw? Kan tih tur dawt leh i ti ang u hmiang chu a ti a. Kiwang chuan, Eng tih tur maw chu a lo ti haw. Weimu chuan an inneihna register tur chuan a hruai a. Kiwang chuan thil thleng chu a rang a ti em vang chuan Yanmei chu a en tawp. Yanmei lah chu a lo khi suk a. In lamah chuan letin Weimu chuan Kiwangin a thlah che chu i duh lo maw chu a ti. Yanmei chuan Chhungkaw thil mai a nia, ka kal thei ang keimahin tiin an lam chu a pansan ta rih a. Weimu chuan Kiwang chu inneihna hun serh kan hman hma chu chhuak tam vak tawh suh ang cheu chuan Yanmei hi i ngaihtuah ve deuh tawh dawn nia chu a ti. Kiwang la chuan engvangin maw chu a lo ti. Weimu chuan, Yanmei hi a chhungte sawn damdawi zir tur angin an thawn a, mahse kan en chian kha chuan damdawi in hming te kha a lem vek a nia, engtin nge an tih pawh a hriat lo. Chuvang chuan naktuka charity auction lo awm turah hian Yanmei tan thil tha tak lei ang che chu a ti. Kiwang pawh chuan khawngaih ve leh deuhin, Aw le tiin a chhang ta a. Weimu kal hnu chuan dan ang taka an inneihna chu enin A khi leh vur vur reuh si a. Yanmei khan in chu thleng che in Shengfu chuan nizanah khawiah nge i awm, engvangin nge ka call i lak duh loh tih te chuan a lo hau nghal a. Yanmei chuan a phone bo vang a nih thu chuan a chhang. Shengfu chuan Police hrilh mai ta che, tiah anga i awm hian Sheng chhungkua i ti mualpho tih i hria em chu a ti leh a. Yanmei chuan, Chutia ang taka min ngaihtuah nih chuan Missis Wei-in min sawm chhuak tih i hre reng alawm, i duh chuan amah i rawn call thei khawp mai chu a ti ta ngat a. Shengfu chuan, I seilenna a hriat leh lutuk mai, aia upa zanna pawh nei lo tih te chuan a hau leh a. Yanmei chuan chhang tawh loin a kalsawn. Shengfu-a'n a chhunzawm chu Shengmu chuan a tawk e, a ni laka tang khan eng nge in beisei vak chu tiin. Chu ai chuan Mister Kinsiling-in auction a nei turah khan kan kal ve ngei dawn nia, a ni hi damdawi lam thiam lutuk niin an thlahtute ah hmanlai doctor thiam tak a awm an ti alawm chu a ti a, Yanmei chuan an sawi chu lo hre pha vekin an sawi chu ka zirlai kha a ni thei angem tiin an nun hmasa chu a lo ngaihtuah let a, Shengmu chuan sawi chhunzawm zelin tuna auction a neih tum chhan hi a zirlai tawpna ber tur a thlan dawn vang an ti bawk chu a ti a, Yu Wei chuan phur lutuk chuan Nu a nih chuan Mister Kinshi Liang-in a zirlaia min thlang thei a nih hlauh chuan ka tan a tha dawn lutuk chu a lo ti vel. Hrengmula chuan, Ni che e, i van nei thei a nih ngat chuan kan chhungkua hi damdawi leh tiang thilah hian kan duai lo bawk a tiin an nufa chuan an phur dun lutuk a. Yanmei chu rawn let lehin, Kei pawh tah chuan ka rawn kal ve ang chu a ti a. Hrengfu chuan, Engti turin maw? Hreng chhungkua ti mualpho leh tur bawkin maw chu a ti? Yuwei chuan ni chiah chu a lo ti a. Yanmei chuan kha chen ka awm bo hnuah ka rawn let leh chu a nia. Ka kal ve lo a nih chuan miin an sawi duh lutuk zawk dawn cheu asin chu a ti ve ngat. Hrengfu chuan Nang a tih chu Madam Sheng chuan a tawk Yanmei hi a kal ve ang, chu mai bakah Kiwang nupui hual a ni bawk a, midang a hmuh ve te a ngai alawm chu a ti. Yuwei chuan Ka pi tiin a lo lawm lo lutuk a, Madam Sheng chuan auction ami chu pakhat tal in lei dawn bawk a nia, tumah in Sheng chhungkua an hmuh hniam loh nan chu a ti. Auction ni chu lo thlengin Shengmu, Yuwei leh Yanmei te chuan a hmun chu an lo thleng ve chiah a. Shengmu chuan, Yanmei chu i duh kan lei dawn amaw te kha i lo ti ve ringawt ange, i lo kal chhan chu mi hmuh tam turin a ni chu a ti a. Yanmei chuan chhan pawh chhang loin a hma lamah chuan a kalsan a. Yuwei chuan, Nu, engtin nge a lo kal ve i phal theih zawk chu a ti. Hrengmu chuan, I pi a inrawlh tlat a, tih theih a awm lo alawm, mahse lungngai suh, ruahmanna ka nei alawm tiin a hrilh ru ta sar sar a. Ka lo va kal hmasa ange, i ti ngei dawn nia tiin a kal a, Yuwei chu an plan a tha vak lo tih hriat tak chuan a nui. Yanmei thil enkual vel chu an sir a, mipa pathum lo ding te chuan ani hi Hreng chhungkaw fanu ui ang maia an enkawl kha a ni lawm ni chu a ti a. Pakhat chuan, Chutin ti suh, Wei chhungkaw mau a ni dawn a nia. Wei chhungkua chu hriat an hlawh bawk a, vannei tak a ni a lo ti. Pakhat leh chuan, Mahse an fapa kha playboy an ti sin chu a lo ti. Yu Wei chu lo hlim em em in, Yan Mei, an ni ho thusawi saw chu nga tan mah ti duh suh aw, mi hausa fa an nia, An duh duh hi an sawi mai mai chu a lo ti vel. Yanmei chuan chhang mamawh chu a ti. Yanmei chuan, Ka ti ni pawn ka hre lo tiin a lo chhang a. Missis Joy chuan, Chutiang a pawimawh lo. Ngaidam min dil maw? A man min pe let thei nghal a nih loh chuan i kal dawn lo chu a ti a. Yu Wei chu rawn inrawlhin, Missis Joe ka unaunu hi hrethiam rawh. Mahse, hreng chhungkaw mi a nia. A man chu a pe ngei ngei ang che chu a rawn ti vel. Missis Joy chuan, Kha thil kha scented beds a nih kha, amah pawh hi inhral mah se a hen zo dawn chuang lo chu a ti. An sir a lo awm ve te bawk chuan Missis Joy tan a pawimawh zia lo sawiin chu bracelet chu Mister Joe a pasal pek a nih thu leh Mister Ken siam a nih thu an sawi tak asin. Miss Sheng chu buaina lian takah a inhnuk lut a nih hi an lo ti sap sap a, Yu Wei chu a lo khi vur vur. Yan Mei chuan, Mister Ken bawk maw, ani hi ka zirlai kha a ni thei angem tia ngaihtuahin batch mum pakhat chu chharin ka formula kha a ni thei angem chu a ti a, a hnim chu a ni lo tiin a ngaihtuah nghal a. Missis Joe chu he thil hi i bun ziah a maw? Thil tha tak a ni lo a nia chu a ti. An sir ami chuan eng nge awmzia a lem a tihna ami chu an lo ti leh a. Yanmei chuan he thil i bun ziah ah hian herbal tam tak telin tiin rai thei lohna an tel thu te chu a sawi ta mai a. Missis Joe chuan maw naute nei thei lo turin an chhia min lawh ami chu a ti. A thin chu a rim tawh tak zet. Yanmei chuan, Ni lo e, ka sawi awmzia chu he thil hi damdawi telh reng a nih chuan A buntu chuan naute awlsam takin a pai thei a, mahse chhiat pawh pai aia awlsamin a siam thei chu a ti. Missis Joe pasal Mister Joe chu rawn langin, Miss Sheng, thu ni lo lo sawi suh. Kha thil kha Mister Kin hnena chang ngeia ka lei a nih kha, ka nupui hi a hrisel loh vanga kha thil kha a bik taka min siam sak a nih kha chu a rawn ti. Yanmei chuan, A va mak ve, hetiang hi miin an bun a nih chuan naute awlsam takin an hlauh thei a, naupang dang anmahni tibuai tura an awm a nih ngat phei chuan he thil hi a thawk tha lehzual. Chu mai bakah a damdawi hi nitin deuh thaw telh thar a ni tih a hriat alawm chu a ti ta mai. Missis Joe chu inngaihtuahin Mister Joe chu a nem sawn a, Nangmah a ni, nangmah. Ethan fa a la tura min nawrtu pawh nangmah i nia, ka naute ka chhiat zawh chiah pawn Ethan min tihbuai tir char char bawk, i tih vek a ni tiin a assistant chu a call ta nghal a. Paternity test tura lo book tura tiin ka pasal hian ama fa ngei min lak tir niin ka hria, ka rosum an chan vek theih nan chu a ti. Mister Joe chu Yanmei chungah chuan thinrim hle in nang mai mai hi tia ben chu a tum. Yanmei chuan hriau a lo chhun in che thei lo tur chuan a siam a, Mister Joe chuan a lo beng chhunzawm ve bawk. Yanmei chu Card million nga awmna chu lawm thusawi nana pe in, Hei hi ka pasal hlui tia a pasal chu au in, Ka piancham thil pek a min pek a nia chu a ti a. Yuwei chu a tum anga thil thlen leh loh vang chuan lo inrawlh vat in, Yanmei, ka pa in mi thil pek lak mai mai loh tur a tih kha chu a lo ti vel. Mister Joe chuan, Chuan, i nau mi zia hi a tha lo tak zet, a tir atanga thil thlen dan kha ka hmu vek alawm, amah hian a rawn nem che tih pawh ka hria chu a ti a. Hlat tur chuan a chah. Yuwei chu nui sanga lo insawifiah chu a tum a, Mister Joe chuan, Ngawi rawh, nakinah i hun chu a lo la thleng ang, lo nghak rawh tiin a kal chhuak ta daih. Pawnah chuan Mister Joe chuan um chhuakin ngaihdam chu a dil nasa mai a, Ki Wang te rawn thleng chiah nen intawkin a nau pakhat chuan Mister Joe kuta thil bur a hmuh vang chuan Madam chuan buaina a tawk a va ang ve chu a ti a. Ki Wang chuan anmahni kha an buai daih zawk ang tia enin a lo nui thung. Auction tak tak chu chenin host chuan an item man leh an pawimawhna te chu a lo sawi a, an hnunga thu te chuan songs chu a tanna mai mai chauh a nih saw, a pawimawh tak tak chu an la rawn phawrh mai ang chu an lo ti. A hnuah chuan needles bag chu rawn la chhuakin host chuan. Mister Kin ngeian a donate a nih thu leh a neitu chu hmeichhe doctor hmasa ber hreng chhungkaw mi a nih thu te chu a sawi a. Hianmei chuan a nunhlui chu ngaihtuah let lehin, Saw saw ka ta kha a nih su chu a ti a. An hnunga mite chuan auction chu auction naran a nih loh thu leh Mister Kinin a zirlai tawp ber a thlanna tura a fiahna a nih thu chu sawiin, Saw hrui satliah ang maia lang leitu saw a ni ngei dawn a nih hi. Mahse, saw thil hmang thei tur chuan mi thiam tak nih a ngai ve khawp ang chu an lo ti a, Yanmei chuan a ban chu pharin a ngamna zat chu a sawi nghal a. Yuela chuan, I duhzawng hi chu engtik ah mah i nei thei ngai dawn lo tih a ngaihtuahin a aia sang chuan a ngam thu chu a rawn sawi ve leh a, Yanmei chuan enin a aia sang chu a sawi ve leh a. Yuwei chuan chu thil chu a duh vang reng pawh ni lo chuan Yanmei'n a duh tih a hriat vang chuan neih ngei chu a lo tum ruh ve hle. A hnuah chuan Yuwei'n a ngamsan em vang chuan Yanmei chu a hnung tawlh ta zawk a. Kiwang rawn lutin Yuwei sawi aia sang chu a rawn sawi a, midang lo awm ve te chuan lo en thapin Yanmei pawh chuan mak ti tak chuan a lo en a. Yuwei chu lo ding vatin. Mister Wei, hetiang ka tih chhan hi chu Doctor Kinin a zirlai tawpna ber a lak ka nih duh vang a nia, hetiang ang mi tan hian engvangin nge khang zat zat i rawn sawi chu a ti a, Ki Wang chuan, Mina ran a ni hleinem, ka nupui hual a nih hi, a duh chu ka tihsak mai tur a ni, a ti. Ki Wang chuan, Million 300 laia rawn ngam vang chuan Yu Wei chu a zam tawh hle mai a. Lungawi vak lo chung chuan chu aia sang hret chu a sawi leh. Ki Wang chuan million zariat rawn tiin Yu Wei chuan a sawi belh ngam ta bik lo a, lungawi lo deuh chuan a ner ta nung nung ringawt. Midang lah chuan a nupui hual tan chung zat zat a hmang phal a maw tiin an lo sawi sap sap a. Host chuan a aia sang in ngam lo a nih chuan helai tlangval hmeltha tak hnenah hian. Ka hlan e, a ti. Yanmei chuan a che dan chu mak a tiin a lo en reng. Pawna an chhuah hnu chuan Yanmeiin i thil tih vang khan a ti chu Ki Wang chuan lawmthu sawi ngai lo. Ka nu in i tana thil tih sak tur che in min ti a, chuvang a nih kha tiin kal mai chu a tum. Mister Joy kha a ban dawm chung leh chemte keng chung chuan a rawn let a, Kiwang nen chuan an inkal pel. Thil dik lo awm tih hrethiamin a hawi let nghal a. Mister Joy chuan Yanmei chu Sheng Yanmei tiin vih chu a tum ta mai e. Kiwang chuan rawn tlawh thlu nghalin Yanmei kut chu a vuan a, I tha em? tiin ngaihtuah hmel tak chuan a zawt. Yanmei chuan a lo en reng a. Mister Joy chu chhuatah chuan thal derin, Miss Sheng, khawngaih takin min pui rawh, ka ban hi engmah a che thei lo, CT scan pawn engmah a hmu si lo a, a ti ta pur pur a. Yanmei chuan hriau bawk chuan chhun leh zeuhin a kut chu tlemin a ti che thei ta. Mister Joy chuan ngaihdam chu dilin a kalsan a, Yanmei leh Ki Wang kal leh tum chiah chu Mister Kin zirlaite zinga tha ber leh a rin ber Zhao Zhu chu a rawn thleng ve chiah a. Midangte chuan Mister Zhao a nih saw chu an lo ti. Pakhat chuan, A ni saw tu nge? tiin a lo zawt a. Pakhat chuan, I hre lo maw? Ani hi Mister Kin mi rin ber leh amah thlak thei tur hiala an sawi Mister Zhao a nih hi chu a lo ti. Yanmei chuan an rawn kal pelh lai chuan lo en ve rengin an thusawi te vang chuan Zhao chu zui nghal a tum a. Iwang chuan lo dangin bang lamah chuan an innawr phei. Yanmei chuan, Eng thil nge tih i tum chu a ti a. Kiwang lah chuan, A duh zawng a maw lo tiin, I duh zawng a mak hle mai chu a ti. Yanmei chuan hrethiam lo hmel deuh chuan a lo en thung a. Kiwang chuan, Kan inneihna kha a zo tawh a maw i ti ringawt a tiin a kawngah chuan a vuan. A lamah pawt hnaiin a hmui chu a en a. Yanmei chu a lo zak lutuk. Kiwang chuan fiam chhunzawmin, Engmah pawh ka tih loh hi i zak viau a lo tiin a nui a. Pawn lamah chuan hlauhawm hmel tak siin a lo nem ru hle mai chu a ti. Yanmei chuan, Eng thil chu nge mawi sawi le? tiin a hnek a, a kal daih. Yanmei rilruah lah chuan Mister Kin kha a zirlai thin a ni tak tak em tih a hriat duhna chu a lian hle a. Ani kha tunah thil ka zawt nghal a nih chuan min ringhlel vek dawn si a. Mister Kin an tih hi ka hmuh ngei ngei a ngai a ni chu a ti. Ki Wang kha a biang dawm chunga Yanmei lam rawn pan lehin a kutah chuan a rawn vuan a, Lo kal rawh, kalna tur kan nei tiin a tlan chhuah pui. Mister Joe kha host chuan lo buaipuiin a kut chu duh anga a la hman theih loh vang chuan Jaju chu a lo nghak a. A lo lut a hmuh chuan Mister Zhao min pui rawh chu a lo ti. Jaju chuan eng thil nge thleng tia lo zawtin Mister Zhou chuan Miss Sheng khan ka banah hian hriauin a vit zeuh a. Tian ka awm phah a, CT scan in engmah dik lohna a hmu thei bawk si lo, amah bawk khan min chhun lehin tlem chu ka ti che thei tawh a chu a ti. Jaju chuan hei chu kan lehkhabu ah khan ka hmu tak. Mahse Acupoint ceiling ti tur chuan ka master pawn a ti hlei thei si lo a tia ngaihtuahin tumaw a titu chu tiin a zawt leh a. Host chuan needle bag leitu tho kha a nia, Miss Sheng Yun Mei, Sheng chhungkaw fanu upa zawk tiin a lo chhang a. Jaju chuan Sheng chhungkaw mi maw tiin a ngaihtuah leh a, Ani hi ka hmuh vat a ngai a ni chu a ti. Maukaw an zawrhna hmunah chuan kalpuiin Yanmei chuan eng nge awmzia tiin a zawt a, Ki Wang chuan ka nun i tan maukawr a chhui tir a ni awm a, chu chu i hak chhin a ngai alawm chu a ti. Hnathawk te chuan Ni e, Missis Wei-in i hak tur liau liauin a chhui tir alawm, kan peih fel vek tawh a, lo ha chhin ta che tiin zui tur chuan an ti a. Yanmei pawh chuan a zui ve mai a, Ki Wang chu thu in Jingyu chuan a rawn call. Yanmei thil a leisak vel chu mi titi ber a nih thu leh enge khawsak dan hi neih chu rem i ti tawh ami chu a rawn ti a, Ki Wang chuan teuh lo mai, a ni ang hi engtikah mah ka duh thei lo ang, ka nei a nih pawhin in lam chei atan a tha lawm te chu a ti vel a, a nui. Phone an dah hnu chuan game chu a lo khel. Yanmei chu mokawr mawi tak ha chung chuan rawn chhuakin Ki Wang hmaah chuan a rawn ding a, Ki Wang chuan mawi ti bawk si lo tih dan vak hre lo chuan Ngati nge khami kher chu a lo ti? Yanmei chuan I ti ve tho ami? tiin a kal hnaih. Ki Wang lah chuan a chil chu lem khawlhin Yanmei chuan inneih kawr atan a var hlang chu a malsawm lo emai, a sen te hi ni se a ti a. Kiwang chuan maw tiin mak tih hmel tak chuan a lo en. Yanmei chuan inneih kawr thleng thlengin an lo thlak tawh a nih hi, a mawi lo emai tiin a ngaihtuah a. A thawk te chuan, Miss Sheng kha chu tun ang laiah an hak thin rawng alawm tiin an lo nui e. Yanmei chuan, Chu pawh ni se, kan hnam dan kalsan tur a ni ngai hleinem tiin a tum deuh viau. Kiwang chuan mak ti tak chuan, Nang hi chu a lo ti ringawt a. A thawk te lah chuan, Miss Sheng, Mister Wei pawi in tih loh chuan kha kawr kha kan designer in Milena show a tum a nia, mahse model tur a la hmu si lo a, In pahnih khan a tan model ah in lo chang thei angem? In inhmeh bawk si a, thlalak rei lo te a ni mai chu an ti. Kiwang leh Yanmei pawh chuan an ngenna chu rem lo ti sakin photographer chuan thla chu a rawn lak sak. An kawnga invuan tur te a tiin hnai tak tak chuan an inmelh tir a. An pahnih chuan an khawr dun lutuk chu a thawk te chu an lo nui tawp. In en vang vangin Kiwang chuan a tawng miah loh hi chuan a hmel tha reuh hle mai tiin a ngaihtuah a, Yanmei pawh chuan a lo en kar. Kiwang chu bing deuh mapin Yanmei fawh tum chuan a hnai a, Yanmei chuan Kiwang eng thil nge tih i tum hi a lo ti. A harh zawk. Photographer chuan a tawk e kan lawm lutuk tiin an kalsan ta hlawm a. Kiwang chu thutthlengah chuan thu hnawkin eng thil nge tih ka tum kha tiin a ngaihtuah a. Yanmei chu a kawk a, Nang hi eng thil nge ka chungah i ti? Min dawi ami chu a ti chul a, Yanmei chuan en tawpin a kalsan daih. Kiwang awm dan chu la dik lo hle in a thin chu a dawm ta vang vang a, hmanhmawh taka in lama haw in a doctor chuan herbal hmanga lo inbual tur chuan a ti. Inchhiah daiin eng nge maw ka chungah hian thleng ta le tiin a ngaihtuah a. Scene chu inthlakin an sawi luai luai Mister Kinshi lang chu wheelchair a thuin a rawn lang a, Jaju chuan va tlawhin Master chu a va ti. Mister Kin muthlu chu a rawn harh a, Jaju chuan Master, media ten engtikah nge i zirlai hnuhnung ber tur chu i thlan dawn tih hi an hre chak tawh lutuk a, chuan i beisei ang ngeiin mi tam tak pawh an lo kal bawk chu a ti. Mister Kin chuan a that nasat chu nakinah ka thlan hma a ka lo daih ta lo a nih pawhin Kin group kal dan leh kalphung i hriat vek kha i junior te tan entawn tlak tak ni ang che chu a ti a. Jaju chuan Master chutiang sawi suh rei tak i la dam dawn alawm chu a ti. Mister Kin chuan, I a emai, ka hriselna te chu ka hre chiang alawm. Chuan tak hian kan ancestor pawimawh ber lem ziah a awm a, i naute ho pawh lo hmuh tir ve vek ang che, a ti. Jaju chuan lemzia en chiah chu Yanmei nen an in ang a ni tih chu a hre chhuak a. Mister Ken chuan, Tinge, mak i va tih hmel ve chu a ti. Jaju chuan, Amah ang deuh hi ka hmu a ni. Khami ni khan chuan i needle bag kha leiin mipa pakhat chungah a cup point ceiling ang kha a ti bawk a chu a ti. Mister Ken chuan mak ti tak chuan, Maw? Chutiang hun rei tak chhung tu mai nen hmang tawh ngai hleinem, thiam pawh an thiam lo, kei meuh pawn ka inzir zo thei lo a nia tiin tunge a nih chu a zawt a. Jaju chuan, A hming kha Hreng chhungkaw fanu niin ka hria chu a ti. Mister Kin chuan, Hreng a, kan ancestor ropui leh hmasa ber pawh kha hmeichhia niin Hreng hnam alawm a thlah te a ni thei angem chu a ti. Jaju chuan, Ka va zawng chhuak nghal ange tiin a chhuak. Hreng chhungkaw in lam rawn langin Madam Hreng chuan Hreng mu leh Yu Wei te chu an buaina thlen vang chuan a lo hau hrep a. Missis Joy te hnenah ngaihdam an dih loh chuan share a pek dawn loh thu chu a sawi. Yu Wei chuan a thiam loh a nih loh thu leh Yanmei vang vek a nih thu chu sawi hramin Madam Sheng chuan Tu thiam loh nge a nih ka buai lo, ching fel ang che u tiin a kalsan a. Yu Wei chuan Nu, engtin nge ni ang tiin a tum viau. Hrengmu chuan, Lungai suh, eng thil mah a ti leh thei tawh lo ang tiin ruahmanna dang chu an nufa chuan an siam leh ta a. Yanmei chu rawn langin an nula te pahnih chu herbal a lo lakkhawm tir teuh a, pakhat chuan, Miss, tinge tiang hi min lak tir teuh a? tiin a lo zawt. Yanmei chuan, Kiwang tan a nih hi, in kal thei tawh ang chu a ti. An nula te chuan mu hma tura chahin an chhuahsan a. Yanmei chuan damdawi chu siamin, Ka nunna hmasa ah kha chuan Lalfapa natna ka tih damsak hma khan ka boral ta kha a ni a tia ngaihtuahin A thih dan chu a hre chhuak uar uar a, a chim sung sung. Mahse ka thiamna te theihnghilh lo a, ka piang nawn leh hi ka lawm tak zet. He thil climbing beats hian Kiwangna chu a tihzia ngei ka beisei tiin a damdawi chu bracelet ah chuan a siam a, a nui deuh var var. Tunah chuan ka hna zawh loh ka zawh theih nan kha Mister Kin emaw Georgie kha hmuh chiah ka ngai ta chu a ti. An nula te pahnih bawk kha rawn lut lehin Miss naktuk zan hi Miss Yuye piancham a nia. Kal ve turin an duh che a chu an ti a, Yanmei chuan Ka kal lo ang tiin a lo chhang hmuk. Pakhat zawk chuan Mahse Miss i lo let leh chauh a, helai mi hausa fapa te zawng zawng deuh thaw an kim dawn alawm chu a ti. Yanmei chuan Ani chuan Zhao chu a tel ve angem tiin a zawt a, an nula te chu in enin heta mi ni lo mah se a awm lai a ni bawk a, a tel ngei ang tiin an chhang. Yuwei piancham chu niin a thiante ho nen chuan bar pakhatah chuan an lo inhmu khawm a, a thiante lah chuan Yanmei an hmuh chak thu chu an lo sawi cham chi a. Yuwei chuan lungai su a lo thleng tep ang tiin A bula thu mipa Lily nen chuan plan an nei tih hriat tak chuan an inmelh. A hma a thil thlen dan rawn langin Yuwei chuan a hming chu Ian mai a nia, zan in hian hrai rui a, mutpui leh video tlem laksak turin ka duh che a ni. Chuan he pawisa hi i ta vek a ni ang chu a lo ti. Lily chuan I unaunu a ni lawm ni? Wei chhungkaw mo tur a ni bawk a chu a lo ti a. Yue chuan i mutpui theih chuan ni dawn nang, chu mai bakah min duh reng thin tih kha ka hria a ni, kan in ang deuh tho bawk a, i duh tawkin i chetpui thei ang, i tan thil tha tak a nih hi tiin a lo thlem tlu a, tun hun rawn lang lehin Yanmei chu a lo thleng ve chiah, hawi kual nghalin Zhao Ju chu a awm ve lo a ni maw chu a ti a, Yue chuan Yanmei lo kal rawh, kan lo nghak reng che a tiin a lo kai. Yanmei chuan a kut chu a lo la sawn vat. Yuwei chuan, Hei ka thiante an nia tiin Lida chu a inhmelhriat tir ta bik a. Lide chuan a hmel duh zawng a ni tih chu hriat tak chuan a lo en. Yanmei chu thu ve tur chuan an ti a. Lide chuan in tur lo pe nghalin, Pawi ti lo chuan hei in ve la chu a ti. Yanmei pawh chuan a lo in ve mai bawk. Yuwei chuan Lide chu fak chiamin chulai hmuna thil tam zawk chu Lita a nih thu te chu a sawi a. Yanmeiin wine a in lai a zawh chiah chuan Yuwei chuan, Kha hei pawh in leh rawh chu a lo ti. Midang lah chuan in tur chuan an lo ti ve char char bawk. Yanmei chuan tlak leh papin kal tawh mai chu a tum a, Lide khan a banah chuan vuanin, Kal mai i tum alaw, la awm la rei lo te chu a lo ti. Yanmei chuan, A bengchheng emai ka ning tawh a lo ti a. Lide leh Yuwei te chu in signal in Lide chuan Aw vawikhat chauh a nih min inpui leh la chuan keimah ngeiin ka thlah dawn che nia a lo ti. Yanmei pawh chuan rem chu a lo ti ve mai bawk. Chutia an awm vel lai chuan Ki Wang thianpa pakhat chuan lo hmuhin Yanmei hrai rian tum tih vel chu Jingyu a va hrilh a. Jingyu chuan rang taka Ki Wang call-in thil thlen dan chu a hrilh ve leh. Ki Wang chuan maw tiin hmanhmawh tak chuan a insiam ta nghal a. Bar lam rawn lang lehin Li De chuan Yanmei a pek tur wine-ah chuan damdawi chu a lo telh ru. Yanmei te awmna lamah kalpuiin a pe a, Yanmei chuan engmah pawh lo ringhlel bik lo chuan a lo in nghal mai a. Ka in zo e, ka kal thei tawh angem chu a ti. Li De chuan Keiman ka thlah ang che, helai chu a bengchheng i ti bawk si a, hmun reh deuh hlekah inbia ang hmiang chu a ti. Yanmei chuan Aw le tiin an inzui chhuak tur te chu Li De leh Yu Wei te chu che fuh inti tak chuan an inmelh a. Garage lamah chuan Jingyu chuan Yanmei te chu lo en thlain Ki Wang pawh a rawn thleng ve chiah a. Jingyu chuan, Khawnge Yanmei tiin a zawt. Jingyu chuan, Bengchheng suh tiin a ko phei sar sar a. An sirah chuan Li De chuan Yanmei chu mi ruaiin man bet tur chuan a lo ti. Yanmei chuan a martial arts thiam chu lo hmang tangkai lehin an vai chuan a lo tuk zal ta vek. Jingyu leh Ki Wang mak ti lutuk chu an lo ang phuau a. Yanmei chuan Li De chu kal hnaihin, Inbiak kha i duh a ni lawm ni? chu a ti a. A hmaiah chuan vawi hnih chu a hnek. Li De chu tluin, Duh tawk rawh, inrawlhna ka nei lo. I nau min tih tir vek kha alawm. Hrai ruia mutpui tur chein pawisa min pe a, chu a ti chul a. Jingyu chuan, Engtin nge an hrai ruih ngam chu? tiin an tawng thawm chu Yanmei chuan a lo hria a. Tunge awm tah khan? a lo ti. Ki Wang te chu rawn chhuakin, Enge heta in lo tih? a lo ti a. Jingyu chuan, Kiwang hian a ngaihtuah lutuk che a, chuvang chuan hetah kan lo kal a nih hi, tiin a lo chhang. Kiwang chuan tlawh zeuhin, Ngawi mai mai rawh, helai hnaiah kan kal fuh a, chuvang zawk a nih hi, a lo ti ve zaih. Lide kha thirtiang keng chunga rawn tho lehin Yanmei rawn vuak chu a tum. Kiwang chuan, Yanmei chu fimkhur rawh tiin amah zawk chu a lo indawh a, na a ti tih hriat tak chuan a awm. Yanmei chuan Lide chu a tlawh thal nghal pawp a, Kiwang tlu tur chu a pawm chat. An pahnih chuan an in en deuh reng a. Kiwang chu ding tha thutin Lide chu hrai ruih a, remchang lo lak te i tum a maw tiin a va hnek ve leh ta hrep. Lide ipteia a damdawi pawlh kha hnek chhuakin a kut pilah chuan a lut a, Yanmei chuan, Duhtawk rawh i kal thui mah mah ange, tiin a rawn khap a. Lide leh a naute chuan kalsawn chu an tum. Jingyu chuan, A la tuar nasa lo zawk ngawt alawm chu a lo ti. Yanmei chuan, Keima'n zirtirna kan pe ange. Mipa tana pawimawh ber chu hmang thei rih lo turin kan siam ange, tiin Xiao chu a phawrh a. Ki Wang leh Jingyu te chu an lo ip chawi. Yanmei chuan, Li De te chu va um zuiin an private lai hmang thei rih lo tur chuan a va siam a, Ki Wang leh Jingyu te chuan an kap chu an lo hup. A rawn let leh chuan Jingyu chuan, Miss Sheng enge ka tihsak ang che? tiin a lo tlawn nghal lutuk a, Ki Wang chuan, Nang hi i nun hmasa ah chhiahhlawh i ni ami? tiin a lo ei lo lutuk. A nun hmasa chu rawn lang zuaiin Lalhnuaia thawk chu a lo ni thin tak tak a. Kiwang awm dan chu dik lo thutin Yanmei te chuan an buaipui. Car chuan inkhalh chhuak nghalin Kiwang chuan Yanmei chu a ngheng a, Eng thil nge ni ang, ka awm dan hi a dik lo ania chu a ti chul a. Yanmei chuan Lide thil ah nge eng nge i khawih tiin a zawt. Kiwang chuan Eng emaw ni phut kha chu ka hnek fuh alawm a ti a. Yanmei chuan Ka hrethiam e, a damdawi pawlh kha a nih chu a ti. Kiwang chuan Ngawi rawh, Khatiang chungchangah kha chuan damdawi in pan ka duh lo chu a ti leh chul a, Jingyu chuan ama hotel bik deuhah chuan a hruai tawp. Ki Wang chu a awm dan a dik tawh lo hle mai a, an inkuah lut lai te chuan i duh duh i ti thei dawn nia, record lo turin ka lo ti ang te chu a lo ti vel. Yanmei chuan en liam thei tawp bik loin an inzui lut a. An awmna room tur an thleng chu Jingyu chu in la zei velin Miss Sheng a nih chuan Ki Wang hi i kutah ka hlan a nia chu a ti. Ki Wang chu a kuah tir a kal ta daih. Ki Wang chuan thei leh thei lo chuan nang kha rawn let rawh chu a ti. Room an luh hnu chuan Ki Wang chu a meng si sap tawh a, Yan Mei chu kal zawk mai turin a ti. Yan Mei chuan. Doctor a nih anga a damlo kalsan chu a theih loh thuin a lo chhang. Ka pui ang che, tiin Kiwang kawr chu a phelh sak a. Kiwang lah insum thei lo tih hriat tak chuan I inchhir ange chu a lo ti. Yanmei chuan Ka ti tur alawm tiin a hnuah chuan a thinah chuan a hriau thiam thil chu a ti leh tawh a, an lo bur far mai. Kiwang chuan awi loh hmel zet chuan a lo en. Yanmei chuan, I pian tir atang thin tha lo i nei a, tiin thawk la halh tur te chuan a ti. Kiwang chuan a en tawp. A hnuah chuan Yanmei chuan phawi sak vekin, Tikha chuan i zia tawh ang chu a ti. A lu chu rawn hai deuhin a lu chu a dawm deuh vang vang a. Iwang chuan a banah chuan lo vuanin, Ka thin lam chu i tizia a ni maithei, mahse tuna ka thil duh hi i tizia awm chuang lo, tiin khumah chuan a pawt a. Yanmei chuan, Heng chu ka ti thei lo ang chu a lo ti. Iwang chuan, I tlan chhe thei tawh lo ang, tiin chiang tak chuan a fawp ta mai a. Yanmei pawh chuan rei lo te chu lo hnar bik loin an nun hmasa a, an infuh hmasakna ber te chu a mitthla ah a rawn lang zuai zuai. Duhthawh tak chuan infawp dun ta in a vawikhatna leh a tak tak tawh nan hun chu an hmang dun ta bawk. A hnuah chuan Yanmei chu harh hmasa zawkin Ki Wang mu lai chu nui sang chuan a lo thlir deuh deuh a, a hmaiah chuan chulin Lal fapa kha i ni tak tak thei angem chu a ti. An nun hmasa rawn langin an tet lai chu a rawn lang a, Yanmei chu Lal in kawtah chuan a lo chingthi. Ki Wang chu an rawn zawn phei a, Yanmei chingthi a hmuh chuan a khawnbawl hnenah chuan eng thil nge thleng chu a zawt a. A khawnbawl chuan, Ani saw doctor fanu a nia, mahse mipa anga a lo awm char char avangin mahni deuh khan hmeichhe ho awmkhawmnaah khan damlo an awm a, mipa luh theih a nih loh vang leh doctor in a tihdamna a hriat miah loh vang khan a thi tep a, ani sawn mipa anga lem a channa chu sawi chhuakin chu hmeichhia chu a chhan ta a ni. Mahse a dawt sawi vang leh doctor a nih theih nan mipa ang maia a awm vangin an hrem a nih saw. Khawngaihthlak tak a ni chu a ti. Kiwang chuan Yanmei chu a en zui deuh vang vang a, Kiwang in check up hun a nih vang chuan a room ah doctor chu an lo nghak. An nau pakhat rawn lutin a hmaah chuan a rawn chhingchhi a. Khawnbawl chuan, Khawnge doctor chu Lalfapa in check up hun a nih tawh hi chu a ti. Chu pa chuan, Lalfapa min ngaidam rawh. Tunah Lalnu hian nau a vei mek a, chumi buaipui tur chuan doctor zawng zawng an kal vek a. Chuan Lalnu khan tuna a naupai chu a pawimawh zawk thu leh nang chu i dam rei dawn chuang lo thu a sawi a, a ti. Khawnbawl chuan, Chutiang thu lawi lo a nih chu, ani hi Lal fapa a la ni tho alawm, Lal tur chu a ni, a lo ti. Chu pa chuan ngaihdam chu a dil chul. Kiwang chuan, A tawk e, pawnah khan doctor pakhat kha an chhingchhit tir a ni lawm ni, va ko lut rawh u, tiin Yanmei chu a ko luh tir a. A mar chu check sak turin a ti. Yanmei chuan check in Kiwang chuan eng nge chanchin chu a ti a. Yanmei chuan a thiamna a la san vak loh thu sawiin ka master kha chuan thin tha lo i nei a tia, kum rat chauh damna hun i nei tawh a ti a, a ti. Kiwang chuan chutiang a nih te chuan kum 20 chauh asin ka la nih dawn chu a ti a. Awle, kum nga chhung inzir belhna hun ka pe ang che, chutiang pawha min ti dam thei lo a nih chuan hrem i ni ang, a ti. Khawnbawl chuan Yanmei chu Lalfapa inzah ngaihna i chunga a lantir vang khan lawmthu hrilh ta che chu a lo ti thuai a, Yanmei pawh chuan lawmthu chu a hrilh. Tun hun rawn lang lehin Ki Wang chuan mang a lo nei a, Yanmeiin hmanlai thil a inbel lai chu a ni, rawn harh thutin Enge awmzia Yanmeiin ka chunga a thil tih vang kha a mi, kan mu dun te kha ka mang vek a mi ni le tiin a rilru chu a buai lutuk. A assistant call in full body check up a neih na tur lo buaipui sak tur chuan a ti a. Damdawi inah chuan check up chu lo nei sakin result pawh a lo chhuak leh vek tawh a, nurse chuan a taksa that vek thu leh mangchhia a mang mai mai nih thu chu a lo hrilh a, a chhuahsan leh nghal. Keiwang chuan, A nih chuan Yanmei nen khan an ti tak tak a maw? tiin a lai thar vel lutuk. Jingyu leh a thianpa pakhat chuan rawn kanin Jingyu chuan a rawn chhaih nghal char char a. A hnuah chuan, A nih leh nangmah a hnuaiah nge a chu ngaihawm? tia a zawt chu Keiwang chuan lukham a vawmin chhuak nghal tur chuan a ti. Jingyu lah chu nui vur vur chung chuan a tlan chhuak. Kiwang chuan an infawh lai te chu ngaihtuah chhuak lehin a lawm lutuk a, Yanmei chu voice message thawnin, Ka result lam mai mai, i va rei ve, nizan thil vang khan min then i duh nghal ami te chu a va ti. Yanmei rawn langin Kiwang x-ray na chu a lo lam sak a. Doctor chuan a taksa ah eng buaina mah awm lo, mahse a hnung saw chu rei lo te ha chawl se a zia mai ang chu a ti. Yanmei chuan x-ray na chu enin tunah chuan mu mai mai chungin an kaw chhung dik lo te an hre vek thei tawh a, Pathian hian heng ho hi mal a sawm hle tawh mai tiin a hnuk chu a ulh ru lutuk. A mittui te chu a tling deuh pam a, a sira naupang lah chuan a nu bulah chuan, Nu, a chhungte an boral ami? tiin a lo la zawt zui. A nu chuan, Chutiang sawi suh tiin Yanmei'n a hriat hma chuan a kalsawn pui vat. Yanmei chuan Kiwang voice message rawn thawn chu ngaithlain, I unau nu mi zia kan hre chiang ta bawk a, Hreng in saw i tan hmun him a ni lo, dan ang takin kan innei tawh tho bawk a, engtikah nge kan intharah kan insawn luh ang tih chu a lo zawt let a. Yanmei pawh chu a khi deuh var var. Kiwang rawn lang lehin Yanmei message rawn thawn chu a lo en nghal a, Yanmei chuan a hma thei ang bera insawn luh a duh thu chuan a rawn chhang. Kiwang lawm lutuk chu a nui char char a, Yanmei rawn lang lehin Kin group lam atang chuan call chu a lo dawng a, Jauju rawn langin a assistant Ki chuan a thil zawn tir a hmuh chhuah vek tawh thu leh Yanmei chanchin a hriat theih ang ang chu a lo hrilh a, Jauju chuan an ina kal turin car lo buatsaih rawh chu a ti ve nghal. Hreng chhungkaw in lam rawn lang ve thungin sitting room ah chuan an lo thu khawm laih a, Mister Kin te lam atanga call an dawn vang chuan Yue chu a zirlai hnuhnung berah an thlang ta a maw tiin an lo hlim ve em em ringawt a, Hreng Mula chuan Yue chu a lo fak cham chi bawk. Madam Hreng pawh chuan kan Yue hi a tha ber mai te chu a lo ti vel a, Hreng Fula chuan Yue chu thil kal dan a dik zel a nih chuan lawmman a pek tur thu te chu a lo sawi a, Yue pawh amah zawk a nih ngei inring chuan a lo lawm lutuk. Hrengmu chuan kan Yue hi chuan mi hi a chawi mawi thiam a nia, khawi lai thingtlang a sei lian mai mai ai chuan a ti ta zeuh a, Hrengfu chuan Khawnge Yan Mei hi nizan khan tinge a lo haw loh chu a ti ta nge nge. Yue chuan nizan khan a rui lutuk a. Mahse Mister Lee nen khanin an hmang dun alawm. A ngaihtuah awm lo ang chu a lo ti vel. Yan Mei pawh rawn lut chhunzawmin Shengfu chuan nang kha tah khan ding rawh. Zankhua ah i awm bo hnuah i hmel i rawn lan ngam a maw chu a lo ti. Yan Meiin a chhan hma chuan Ki Wang chu rawn lutin Ka bulah zankhua in i awm alawm tinge khatia i lo tih chu a rawn ti a. Yan Mei chu a rawn kuah pah. Yu Wei chuan Awi awm lo emai, nizan khan Mister Lee nen hun an hmang dun alawm tiin a lo pawr lutuk. Ki Wang chuan, Madam Sheng, tiang hian a mi i inleng te i lo chhawn thin chu a ti ve ta kher a. Madam Sheng chuan, Yu Wei chu duh tawk rawh, min ti zak suh, tiin a hau. Sheng Mu chuan, Madam, khatiang zawngin Yu Wei khan a sawi hleinem, eng pawh chu ni se, Mister Wei tan hian thingpui lo thli sak rawh chu a ti. Ki Wang chuan, Ka tan chauh a nih chuan ka duh lo e, tiin Yan Mei chu a kai a. An chhuak leh ta nghal. An nula rawn lutin Jaju lo kal thu chu a rawn hrilh a. Hrengfu chuan, Tinge amah kher a lo kal a chu a ti. Hrengmula chuan, Aw enge ni vak ang, Yue rawn lam an tum a nih hi, kan Yue hi chuan midang ang lo takin amah hian thiamna a nei a. Ani ang lo tak khan mipa chungah a innghat ve lo chu a ti vel. Madam Hreng chuan, A tawk e, khang thil chu. Va kal phawt rawh tiin an vai chuan an nui leh ta sang a. Pawnah chuan Zhao Zhu chu car atanga rawn chhuakin Ki Wang leh Yan Mei te pawh an lo la awm ve a. Ki Wang chuan a rawn chhuah dan ringawt te chu a lo ei lo vel lutuk. Shengfu chuan rawn chibai vatin a inhmelhriat tir a. Shengmula chuan Yu Wei chu lo sawi lut nghalin nangmah kher i lo kal angai hleinem kan Yu Wei hi chuan Damdawi lam te hi a hre reuh lutuk a te chu a lo ti. Hewela chuan, Nia, ka zir em em lo na chu mahse hmanlai damdawi lam hi ka tuina zawng a nia chu a ti. Zhao chuan, I la naupang a, inzirna hun i la nei alawm, mahse vawiin ka lo kal chhan zawk chu tiin Yanmei lam chu a hawi a. Miss Sheng, nangmah vanga lo kal ka nia chu a ti. Yanmei chuan, Ani hi kin nau a nih mai bakah Kin kha ka zirlai ngei niin a dam chhuak bawk a, ka zirtirna te a lo chhunzawm zel a nih hi tiin a ngaihtuah a, Ki Wang lah chuan a lo kai nghal. Shengfu chuan, Mister Zhao i hre sual lo maw? Ani vang khan i lo kal maw? chu a ti. Zhao Fu chuan, Hre sual lo e, nangmah hian khami auction ni khan kha needle bag kha i lei a, Chuan Mister Zhao kutah khan i hmang nghal bawk a, kha i thil tih kha a hming min hrilh thei angem? Ka master in nang hi a zirlai tawp ber atan a thlan mai bakah che hmu turin a sawm bawk che a chu a ti a. Chengmu chuan, Awi awm lo, a ni ang thingtlang a sei lian mai mai khan chung a hre lo ang, i hre sual a ni ngei ang chu a lo ti nghal a. Yanmei chuan a thil tih hming chu Phoenix Acupuncture a nih thu chu a lo sawi. Jaju chuan a hming te sawiin chibai chu a buk tha a. Yanmei pawh chuan a lo chibai let. Jaju chuan, Tunah Remi tih chuan min zui nghal thei angem chu a ti. Shengfu chu rawn inrawlh lehin, Yanmei tu zawk pawh zui dawn la, keini hi min rawn phawt tur a ni, an lo ti. An tum anga thil a thlen loh vang leh an rin loh deuh a, Yanmei zawk a lo nih leh si vang chuan an lawm lo takzet a. Jaju chuan, Mister Sheng lungai mah ta che, nakin zelah pawh kin group leh Sheng group te hi kan la thawk ho zel dawn alawm, inhmu satliah a nia, thil tha lo engmah thleng dawn hleinem, kan pui zel ang che u chu a ti. Sheng Fu chu a lo nui leh var var. Yanmei chuan, Chutiang a tih chu a ngai lo ang, anni nen hian kan inpawh ngai lo bawk a, hun lo thleng zel turah pawh kan inpawh ngai lo bawk ang chu a lo ti. Jaju chuan, Ani chuan kin group hian engtikah mah hreng group hi A thawhpui leh tawh ngai lo ang chu a ti leh nghal a, Yanmei chu car a lut tur chuan a ti. Yanmei a lut chiah chu Kiwang chu rang lutukin a lut ve nghal a, Shengfu te chu thil thleng vang chuan an lung a awi thei thlawt lo. Inchhungah chuan lutin Shengmu chuan dawt tinreng chuan Yanmei chu a puh leh ta piap piap a. Ani khan dawt sawiin mi a ruai a ni ngei ang, engtin nge khatiang a nih theih chu a ti. Shengfu chuan news te kha i en ve na nge? Ani kha Mister Kin nau Jiaozhu ngei a nih kha, chu mai bakah thingtlang atang engtin nge khang thiam thil te kha a neih theih chu a ti. Khatiang a ni dawn tih hria ila Sheng chhungkaw aiawhin ani kha Ka kal tir zel ang chu a ti a, Madam Sheng chuan, Duh tawk rawh u, tunah a pawimawh ber chu Yanmei thinlung hneh dan a ni, a ti. Yuei lungawi lo chuan Sheng Mu chu vuanin, Nu, chung a ni thei lo ang chu a lo ti ve chhen bawk a. Yanmei te rawn lang lehin Ki Wang chu a laiah tak chuan a lo chuang tlat a, Zhao Zhu chu tawlh deuh teh, a chep lutuk te chu a lo ti. Zhao Zhu chuan, Mister Wei, nangmah in car i nei ve lo ami? tiin a lo zawt a, a nin hmel lutuk. Kiwang chuan Yanmei chu kaiin, Nang pawh mi nupui hual kher i chuhpui a ngai ami? chu a ti. Assistant ki chu thaw deuh halhin driver chu kawi tak tak a khalh turin a signal ta zeuh ringawt a. A hmun chu thlengin Kiwang chuan Yanmei chu Jao chu a ngaih ang a nih ngawt dawn lo thu chu a hrilh a, a bula kal lo tur chuan a ti. Yanmei chu a ngawi reng. Tunah chuan thil tih tur ka nei a, lo va haw la, lo hahchawl rawh chu a ti daih. Kiwang chuan, Aw le ka hrethiam e tiin ti tau chung chuan a kal ta daih a. Yanmei chuan zui chu a tum deuh uk, mahse a um zui duh ta lo a. Kiwang lungawi lo chu Tanila khan amah awmin a lighter chu a lo ti alh a lo ti alh a, Jingyu chuan rawn call in Jaju nihna zawng zawng chu a rawn hrilh a. Yanmei nen chuan inzawmna an neih ang pawn a lang lo. Engmah a awm lo aniang chu a ti. Kiwang chuan hriat chhuah awlsam mai tur ni se ka zawn tir lo ang che chu a lo ti. Jingyu chuan A nih loh pawn auction ni khan inhmuhin vawikhat inhmuhna atang Jaju khan a duh nghal aniang tichuan a rawn um a ni ngei ang. Chu mai bakah i duh chuang lo bawk a, pe zawk mai ta che chu a ti. Kiwang chuan ngawi hmak rawh tiin phone chu a dah daih. Car a hawn lai chuan Jingyu chuan rawn call lehin Kiwang chuan eng thil nge sawi dui la neih tiin a zawt a. Jingyu chuan, Zan in hian party a awm dawn a, i zalenna party ah ngaiin rawn kal ve mai ta che, a lo ti. Kiwang chuan, Aw le ka rawn kal ang, tiin phone chu a dah a. Game khelh i duh chuan ka khelhpui khawp ang che, tiin a phun nuah nuah. Yanmei te rawn lang lehin Zhao chuan Kin clinic ah chuan a lo hruai a. Mister Kin-in zirlai a neih zat te chu hrilhin, Unau pasawm pariatna tiin min au mai dawn nia chu a ti. Yanmei chu a lo bu nghauh nghauh a, an sira an thil tih te chu enin, Ka thih khan ka thiam thil te kha tawh vek turah ka ngai a, mahse ka rin loh dan ang takin a thleng zawk a nih hi tia ngaihtuahin a lawm ru lutuk. Jaju chuan, Helai hi master room a nia, a lo nghak reng tawh ang che, va lut rawh chu a ti. Yanmei chu lutin Jao chuan assistant key chu a unaute ho kalkhawm nghal tur chuan a ti a, Yanmei chuan, Mister Kin chu chibai a buk. Mister Kin chuan, Nang hi a ni maw? Kha noodles bag leitu kha i duh vang reng nge ni a, i chhungte duh vang tiin a lo zawt. Yanmei chuan, Ka duh vang ngei a lei ka ni e tiin a lo chhang a. Mister Kin chu nui sakin, Anih chuan khangte kha khawi atanga i thiam nge ni a, i la naupang bawk si, engtin nge khatiang kha i thiam theih chu a ti. Yanmei chuan, Ka tuina zawng tak a nia, mahse i len danah hi chuan a dang min zirtir thei tawh dawn lo a ang hle mai chu a ti. Mister Kin chuan, Ni e, ka zirlai atan lamah che ila, kei tar mai ka ni tawh si a, i duh ang tak chuan ka zirtir thei lo ngei ang che chu a ti a. Yanmei chuan, Doctor in hun engzat nge i la nei a ti a, chu ai tam chu ka la dam tir thei che, i mar min check tir phal angem chu a ti. Mister Ken chu khi sukin, Ekhai i la naupang bawk a, i tum pawh ru hle mai, mahse kei zawng engtik hunah pawh kal thut thei ka ni tawh alawm a lo ti. I la nau em mai chu a ti a, Yanmei chuan, Ka kum zawnga min teh kha chu a dik chiah loin ka hria, chu ai chuan i mar chu min check tir zawk thei angem chu a ti. Mister Ken pawh chuan a lo check tir ve mai a. Enge ka an le? tiin a zawt. Yanmei chuan mar awm dan te chu sawi zat zatin kum thum chhung hrisel taka a la dam tir theih thu chu a sawi a. Mister Ken chu lo nui tawpin a awi lo hmel hle. Yanmei chuan an sir needle bag dang chu hmuhin Ka fiah thei alawm chu a ti a. Pawnah chuan Mister Ken zirlai dang te chu rawn thleng chiahin Jaju chuan eng thil nge thleng tiin an master chu a thi ta emaw chu an ti a. Mister Kin leh Yanmei te chu rawn chhuakin Mister Ki chuan, In awm kim tawh bawk a, vawiin hian thil pawimawh tak sawi tur ka nei a ni. In hriat angin ka kum hi a tam tawh em em mai a, ka kal hnuah a ni, Yanmei ka zirlai thar ni bawk hi Kin group leh thil zawng zawng enkawl turin ka duh a ni chu a ti. A zirlai dangte chuan, Mahse Master chutiang a ni thei nang, he Kin group hi i theih tawp chhuah i din a nia, a la naupangin kan junior mai kutah chuan i dah thei lo ang an lo ti. Mister Kin chuan, Tuin nge in junior ti a? tiin a hma lawka thil thlen dan kha a rawn lang a. Yanmei chuan Phoenix acupuncture hmang chuan Mister Kin chu a lo treat. Mister Kin chuan mak ti hle in, Ngawi rawh he thil hi engtin nge thiam a, ka zirtirtu bak khan a thiam ngai hleinem, kum tam tak liam hnuah pawh thiam an la awm lo, tu ngei nih tiin mak tih hmel tak chuan a lo zawt a. Yanmei chuan, He khawvel ami ka ni hleinem, ka piang nawn leh mai chauh a ni tiin a zirtirtu ngei a nih thu chu a lo hrilh ta mai a. Tun hun rawn lang lehin Mister Ken chuan in master dik tak chu a ni hi a ni a ti. A zirlaite lah chuan an awih lo lutuk. Master scam pawh a ni thei a nia an lo ti. Mister Ken chuan a nih chuan mar i hriatthiam dan sawi la, ka mar i leh khan ka dinhmun sawi bawk rawh chu a ti. Pakhat chuan a thi hnai tawh thu leh a mar chu a chak tawk lo tak zet thu chu a sawi a, Mister Ken chuan a nih chuan hei hi sawi fiah ta che u tiin rei tak chhung ding thei tawh lo kha a rawn ding ta mai a, mak ti tak chuan an lo en hu. Mister Ken chuan thinrim tak chuan a nih chuan han sawi fiah teh u, tuna thil thleng hi scam a la ni thei tho angem? a ti. In Grandmaster hmaah hian chhingchhi nghal rawh u, a ti a. Jaju chuan hma hruaiin an vai chuan an chhingchhi. Yanmei chuan, In tan he thil hi pawm thiam a har dawn tih chu ka hria, ka nawr lui lo ang che u, in tho thei tawh ang, a ti. An vai chuan thoin chulai hmun chu an chhuahsan. Mister Ken chuan, Grandmaster, eng thil nge tihsak theih che ka neih? Clinic hi i hming a dah i duh em te chu a ti a, Yanmei chuan, A ngai lo, mahse thil pakhat, keima damdawi siam bik kha chu a ti a. Mister Kin chuan, Master, pawi ka ti hle mai, mahse kha chu zawh lo a nih vang khan ka siam chhunzawm thei bik lo a ni, min ngaidam rawh chu a ti a. Yanmei chuan, A pawi lo, ka zawh loh ang ang khan min pel a. Ka zawh fel ve leh ka pe dawn che nia chu a ti a, Mister Kin chuan lawm tak chuan aw le teh reng mai chu a ti ve ta bawk. Keiwang rawn langin a lo rui hle mai a, Yanmei nen an thlalak lian tak chu keng kualin Yanmei tiin a lo au chiam chiam. Jingyu in rawn dawm a tum te chu Keiwang chuan nang hi ka thianpa pawh i ni tawh lo, Nupui hual ka nei tih hre reng chungin engtin nge nula i rawn hruai ngam chu a lo ti. Yanmei chu au leh chiam chiam. Jingyu chuan vuanin an bulah chuan hmeichhe pakhat chu a awm ve bawk a. Kiwang chu a lo vuan ve. Kiwang chuan, Tungei nih min thlah rawh chu a ti a. Vivian ka nih hi min hre tawh lo a mi chu a ti. Kiwang lah chuan, Tu Vivian maw chu a ti. Yanmei rawn langin Vivian kut awmna chu a rawn en nghal a, Jingyu chuan Vivian chu va vuan hrangin lo kal rawh chu a ti a, Miss Shenki Wang hi i kutah kan dah mai ang aw tiin hmanhmawh tak chuan a kalpui. Yanmei chu a lungawi vak lo tih hriat tak chuan Ki Wang chu a en. Ki Wang chuan engtin mah ka awm lo, ka rui deuh ringawt alawm tia lo insawifiah nghalin Yanmei chu a lut deuh hmak a. Kiwang chuan a um zui nghal. Elevator chu thlengin Kiwang chuan a hmet a. An nghah lai chuan engtin mah tumah dang ka khawih lo, ka tiam a che tiin a nui. Yanmei chuan a lo en reng a, kal hnaih tial tialin a nghawngah chuan a vuan. Kiwang doctor ka nihna angin ka thil mi in an hman chuan ka duh tawh loh thin, chuvang chuan tha takin awm ang che tiin a fawp ta thut a. Kiwang chu a lo meng phawk lutuk. Yanmei na fawh zawh chuan Ki Wang chuan a lo fawp let ve nghal a. Chutia an infawh zawh hnu chuan Ki Wang chuan Yanmei chu kuah hle hle in herbal rim inam lutuk chu a ti a. Yanmei chuan, A ni maw? A ni leh Vivian khan eng rim nge a nam? tiin a zawt a. Ki Wang lah chu a la ruih em vang chuan Vivian rim chu a sawi zawt zawt. A thil sawi chu hre chhuakin phawk lutuk chuan a meng a. Yanmei chuan rum lutuk chuan a lo en. Elevator ah chuan a lut daih. Ki Wang chuan pawi tih hmel tak chuan a zui lut ve leh hna hna. An apartment tur chu thlengin Ki Wang chuan, Ka nu in hei hi a leisak che a, i mamawh tur ang ang chu ka leisak che a, mahse i duh chuan i sawi danglam thei ang chu a ti. An pahnih thlalak chu a sirah chuan a tar a, a khi deuh var var. Yanmei pawh a hnathawhna tur vel te chu enin a hlim hle mai a. Ki Wang chuan Hreng Clinic pawh naktuk lam chuan a tla chhe duai tawh dawn a ni. Mahse, ani nen inzawmna nghet lutuk in nei lo bawk a, a pawi chuang lo chu a ti. Yanmei pawn pawi a ti lo tih hriat tak chuan a lo bu nghauh. Ki Wang chuan, Mihring lam zir mi i ni bawk sia, kha i tan thil ka lo lei a. Mahse a hlauhawm deuh tiin a thil khuh chu en mang lo chuan a rawn hawng e. Yanmei chuan hnai takah chuan enin mihring ruh ngei zir theih a nih tawh vang te chuan a nui var var a. Kiwang lah chuan a mit lo la chhingin i hlau lo mai thei bawk a te chu a lo ti e. Yanmei chuan chutia i hlauh viau te chuan ti nge i lei a tiin a zawt a. Kiwang chuan I duh vangin mawle tiin a lo chhang. Khuh leh tawh ang tiin Yanmei chu a khuh tel a. Ki Wang chuan ka tihpalh tiin va hlih thlak sak chu a tum a, amah chu a va lut ve. An in en ta reng. Ki Wang in fawh a tum chuan Yanmei chuan zu rim in nam lutuk a nia a lo ti. Ki Wang chuan hmanhmawh tak chuan ka va inbual ange tiin a va inbual. A hnuah chuan Yanmei chu khumah lo thu in ama damdawi zir tawhna a ziahna chu a lo en a. A hma khan vawi tam tak beiin ka hlawhchham kha a nia a ti. An nun hmasa rawn lang zuai zuaiin Yanmeiin Ki Wang mar a deh lai chuan a lo en duh hle mai a, a kut te chu lahin a awm zawn te chu a lo khawih tir. Yanmeiin hnai taka a va ngaihthlak chuan Ki Wang chu lai leh siin inzir deuh i la ngai a nih kha tiin a kal ta daih. Tun hun rawn lang lehin Ki Wang inbual zo chu a rawn lut a. Mikhual room saw Majes a la awm lo a, hetah chhuatah hian ka mu mai ang tiin a thu kual vel. Kei te chu khawiah pawh ka mu thei alawm tiin a mit chu a khup a, Yanmei chu a va en. Yanmei chu nui sukin khumah thu tur chuan a ti. Kiwang la phur lutuk chuan a hmaah chuan a va thu a, Yanmei chuan a kutah chuan khawihin a hnaih kual. Kiwang la a fawp dawn emaw tiin a lo nui vur vur a, a lo chhing. Yanmei chu nui tawpin a kut chu a la a, a mar chu a dehsak leh ta daih. Ki Wang chu a lawm lo lutuk. Ka tha vek tawh alawm, doctor in min check vek tawh kha chu a ti. Yanmei chuan, Ni e, tun ang laia an thil hman chu a changkang tawh em mai tiin a ngaihtuah. Ki Wang chu en vang vangin a fawp leh ta thut a. Mut tirin a fawh chhunzawm e. Ki Wang chuan, Yanmei, i i hriau khan hna a thawh vat loh chuan ka insum thei dawn lo a nia, i lakah hi chuan ka insum thei thlawt lo, a ti. Yanmei chuan, Tinge, insum kher a ngai hleinem, dan ang thlapin nupa kan ni tawh alawm, a ti a. Ki Wang chuan, I ti tak tak maw? Inchhir a theih lo ang, tiin a fawp let a, hun chu an hmang dun ve leh ta bawk. Zing lamah chuan Yanmei la muhil lai chu Ki Wang chuan lo thlir dauh dauhin Yanmei pawh chu a rawn harh a, mut la chhuak tih hriat tak chuan dar engzat nge a tlai tawh em a rawn ti. Ki Wang lah chuan a mut chhuak hmel te hi a va han tha tak tih a ngaihtuahin a lo nui var var a. Natei nei em, i kawng te i eng en a, ei tur ka siam sak ang che te chu a lo ti. Yanmei lah chuan a mar bawk chu a deh sak leh. Khatiang thil thlen hnuah pawh a tha vek a nih chu a ti. Kiwang chuan, Ngawi rawn ang hi, nizan khan ka thin that leh that loh test nan tiang khan i che ni maw? a ti a. Yanmei chu a hawi kual rulh rulh. Kiwang chuan a biangah chuan dawm sakin chhang tur chuan a ti. Yanmei chuan, Aw, ni tho e, chuan i laka ka feelings hriat chian ka duh bawk a, tuma lakah tiang hian ka awm ngai si lo a, a ti. Kiwang chu nui leh vur vurin a chuk a chuk a, Yanmei chuan, Eng thil ngei tih hi a lo ti. Kiwang chuan, Ka duh tak ka ti a nih hi tiin a fawp a, nuam chu an ti dun lutuk. Hreng chhungkaw in lam rawn lang ve thungin an stock tlak hniam thu leh vei leh kin group ten an thawh ho na an tih tawp vek thu chu an lo puang a. Madam Hreng chuan Hrengfu chu eng thil ngei tih hi thinrim tak chuan a lo ti. Hrengfu pawh chuan sawi tur chu a hre lo lutuk. Hrengmu chuan. Kan thiam lo engmah awm lo, kha mi zak thei lo vang kha a lawm, a ti. Madam Sheng chuan, Tunge zak thei lo chu? tiin a thil tihsual lanna file chu a rawn phawrh ta mai a. Hetah hian kan Sheng Group damdawi te kha engmah lo thawn loin a project man te kha khawiah nge i dah? a ti a. Shengmu chuan insawifiah nghalin, Ih, an damdawi kha a kal tluang vak si lo va, chuvang chuan pawisa kha Ka nauin a hmang rih a, mahse a intun din ve leh min pe leh dawn alawm a ti. Hrengfu chuan, A nih chuan kha damdawi kha a tawp tihna a mi, tah khan hian meiin damdawi a zir si a chu a ti a. Madam Hreng chuan, Khawiah mah hian damdawi a zir lo, he nu hian mi a dahna ah alawm a lo dah char char chu a ti ta mai. Hrengfu chuan thlalak a rawn phawrh chu enin a thin chu a rim tak zet a. Madam Sheng chuan, Tikhan tunge la zak thei lo zawk chu? I fashion ti duh dahin tiang hian i lo che ngam a nia, a ti. Sheng Fu chuan, Eng thil nge lo tih hi? tiin a beng ta thuai. Yan Mei te rawn lang lehin thil thlen dan leh Sheng group an tlak chhiat thu chu an rawn hrilh a. Yan Mei chuan, Ka lawm e, tiin phone chu a dah. Tuna thil thlengah chuan Zhao Ju kha Sheng Mu thil tih dik loh chhui chhuak turin a lo ti a lo ni. Phone call dawng zuiin Zhao Ju a lo ni. Miin an chanchin an sawi duh zia leh chutia kin group enkawl mai tur an hriat thiam loh vanga Mister Kin-in a nihna dik tak puan chhuah mai a duh thu leh banquet buatsaih a puan a duh thu chu a rawn sawi a. Yanmei chuan, A pawi hleinem, rinawmna leh thu dik hi a pawimawh alawm, tiin a lo chhang. Kiwang chu khumah lo thuin Yanmei chu a lo nghak a, a hmaa a bread siam sak kha lo en mekin Yanmei chuan nangmah ti hahdam thei tur che a nih kha chu a rawn ti a, Kiwang chuan a en deuh vang vang. Yanmei chuan mawi tih loh chuan ka siam sak leh thei tho che a nia a ti. Kiwang chuan bun nghalin ai a mawi lutuk, ka duh lutuk tiin a hnim a. An nun hmasa a hian mei thih a, a kuah lai chu a mitthla ah a rawn lang ta zuai zuai. A tho chu dik lo deuh nghalin hian mei chuan i tha em chu a lo ti. Kiwang chuan thaw deuh halh halhin ka inbual anga ka zia mai ang tiin bathroom lam chu a pan san ta daih a. Hian mei chuan mak tih hmel tak chuan a en zui tawp. Kiwang chuan bathroom bang chu nghengin a thin chu a dawm vang vang a. Eng thil nge ni ngai? Aw le, ka inbual anga ka zia mai ang chu a ti. Scene chu inthlakin Mister Ken chuan mipui tam tak chu banquet hmanpui tur chuan a lo sawm a, a lo awm ho chuan engvanga Hreng fanu in kin group enkawl daih nge a nih chu an hrethiam lo tih chu an lo sawi nak nak. Mahse, mipa pakhat ve thung chuan ka lo hriat dan chuan Miss Chen hi kar hnih chhung kin clinic ah awm tawhin a thiam zia hlir asin an sawi a lo ti ve a. Jaju chuan an tawng chu a lo hre vek, a khi suk suk a. Yanmei pawh rawn thleng ve che in Jaju chuan a rawn pan nghal a. Master i lo thleng thei ta maw chu a ti. Yanmei chuan hna ka duh ai ka lo thawk rei palh a, zawh thuai thuai ka duh si a, ka lo tlai vangin min hrethiam hram dawn nia chu a ti. Jaju chuan, Pawi ti suh, zan inah hi chuan mi pawimawh ber alawm i nih chu a ti a. Missis Joy chu rawn lang hlawlin Yanmei chu a rawn chibai a, lawmthu chu a rawn hrilh. Yanmei chuan, Missis Joy mahse tinge lawmthu min hrilh ringawt a? tiin a lo zawt a. Missis Joy chuan, Miss, Rose min ti rawh a ti. Yanmei chuan an inthen tih chu a lo hrethiam nghal a, Miss Rose chuan ani khan rei tak chhung min bumin ka nei zawng zawng min chhuhsak a tum bawk a, an awmna tur dik takah ka dah ta a nih kha a ti. A thian a nih duh thu chu sawiin a chibai a, Yanmei pawh chuan Kei pawn ka lo ngaisang ru lutuk che alawm tiin a lo chibai let. Miss Rose chuan Zawh duh che ka nei a, nang leh Mister Zhao te hi a ti chiah chu Ki Wang chu a rawn thleng ve hlawl. Midang te chuan A ni, Wei chhungkaw fapa awm tha duh lo kha a ni lawm ni? Enge hetah rawn ti ve a? an lo ti sap sap a. Kiwang lah chuan Yanmei chu duh tak tiin a la rawn au zui. Mak chu an lo ti hlawm lutuk. Jaju chu va nem sawn leh kherin, Ka nupui i lo buaipui a, a lawmawm lutuk, mahse kan lo ti ve tawh ange, a ti. Jaju chuan, Ka master a nih angin ka ngaihsak mai alawm. Lawm lo tih hriat tak chuan a ti a, a kalsan daih. Assistant key bulah chuan va dingin assistant key chuan Kiwang chu engvanga ngaithei lo em em nge a nih chu a lo zawt a. Jaju chuan, A naupang chhia bawk si, master tan mi tangkai tak a ni lo a ni tiin tum vau chuan a lo chhang a. Kiwang chuan Yanmei chu kaiin, Duh tak a ni kha ka ngaina hlawl lo, lim chana thiam si, clinic a ka lo kal dawn apiang lahin chhuan lam a lo siam ve ziah zel a, ka ngai tawh teh mai che a nia chu a ti. Yanmei chuan, A tawk e tiin a nui tawp. An sirah chuan Yuei kha lo awm ve rengin, Damdawia Yanmei chiu hlum chu a lo tum. Nangmah vang ni lo se chu ka pa khan ka nu nen min hnawt chhuak hauh lo ang. Accident pawh a tawk lo bawk ang a, nangmah vang vek a ni, i thi ngei ang tiin damdawi chu a en a. Host chuan Yanmei chu stage ah ko chho in Mister Kin chuan thu chu a sawi tan a, an thu hriat fiah loh te chu sawi fiah in vawiin hian thu thar pahnih in hriat belh dawn a ni. Ka share zawng zawng hi Yanmei kutah ka pe a, a ti chu Midang lo awm te chuan mak an lo ti hlawm lutuk. Pahnihna ah chuan tiin thingpui chu a la. Yanmei hmaah chuan chhingchhiin Master tiin zahna chu a lantir ta mai a. Midang te chuan eng thil nge thleng hi a a zo ta a mi chu an lo ti luai luai a. Zhao erawh chuan a kut chu a lo beng thung. Mister Ken chuan ani hi ka Grandmaster a ni tiin ka aia chunga awm a ni a a ti a. Midangte chuan, Engtin nge chutiang a ni thei? Miss Chen khi a la naupang bawk si a, an lo ti. Mister Kinla chuan chutia a chet chhan tak chu a sawi bik lo. Midangte chuan mak chu an lo ti em em ringawt a. Yu Wei chuan chutiang anga Yanmei dinhmun sang zet chu thinrim leh zualin damdawi chu a hnungah a thuk ruh a, stage lam chu a pan. Ki Wang chuan lo hmuhin hmanhmawh lutuk chuan a va pan a, Yanmei chu fimkhur rawh chu a ti tuar. Yuwei chuan Kiwang zawk chu chiu ta zawkin Zhao chuan a lo man bet nghal a. Yuwei chuan Yanmei chu thi mai tura tiin an chhia chu a lawh hrep. Zhao chuan a kalsawn pui a, Kiwang chu chhuatah chuan muin Yanmei chuan a lo dawm. Mister Kin chu ambulance ko turin a kal nghal. Yanmei chuan mittui tling chung chuan Kiwang tiin a lo au ve char char bawk a. Kiwang chuan an nunhlui chu hre chhuak uar uarin Ka hre chhuak ta a ti a, nikhaw hre lo chuan a awm zui nghal. Damdawi inah chuan Kiwang chu awmin a harh thei lawk lo a, Yanmei chu a bulah chuan a awm ta reng. A tuk lam niin Yanmei chuan Kiwang chu a be mawlh mawlh a. Kiwang chuan an nunhlui chu lo hre chhuak mekin Yanmei thih dawnah a chhan hman loh dan te, a ṭah lai zawng zawng te chu a hre chhuak a. Yanmei chu Lelnu fapa thar laka hri kai darhtu anga an puh vang chuan an lo tha ta lo ni. Kiwang chuan ṭap chungin an piang nawn leh a nih chuan a zun chhuah leh ngei tur thu chu Yanmei chat thla tur pawm pah chuan a lo sawi mawlh mawlh a. Tun hun rawn lang lehin Kiwang chu a rawn harh ta hlawl a. Yanmei chu rawn kuah nghal chatin ngaihdam chu a dil. A hmain pen khata ka tlai vangin ka chhan hman lo che a, hun ka khawh ral tawh dawn lo a ti. Yanmei pawh chuan Lal fapa tiin a mittui chu a lo tla nghal zawih zawih a. Kiwang chuan Innei nghal ang aw, rei lo te pawh hun kan peih tawh tur a ni lo a ti. Yanmei pawh chu a lo bu nghauh nghauh a, an pahnih chuan lungchim tak chuan an inkuah. Scene chu inthlakin biakinah chuan Kiwang leh Yanmei te chu an innei dawn ta nge nge a. Kiwang chuan inneih kawr atan a var i duh lo emaw ka tia chu a ti. Yanmei chuan kha chu hun kal tawh alawm hma lam pen zel tur kan nih hi chu a ti a. Weimula chuan chung lam chu enin Yanmei chu i vi kan fanu chu kan misual hian a nei ta dawn a nih hi Tiin a hnuk chu a lo ulh vel ringawt. Kiwang leh Yanmei te chuan inneih zungbun te inbun tirin inneih thu te chu an tiam a. Yanmei chuan, Jau pawh i thik ngai ta miah lo a, Missis Wei-in i puitling sawt a ti bawk a chu a ti. Kiwang chuan, Ka chak tawh tlat alawm, thik chhan tur ka nei tawh lo tiin zungbun bun let tir ve tur chuan a ti a, an pahnih chuan hlim hlein an in en vang vang. Lungchim tak chuan an infawp ta vawng vawng a. A tawp ta!